Kumin 2025 August ni 18 thawhtanni khan zpm Party Office-ah kan Chief Minister Pu Duhan thu a sawi a. Khata a thusawina khan Zoram thar tih tawngkam hmangin Pathian thuthlung leh thuthlung mite rawn beiin hmusit takin a rawn chhuah che viau mai a. Khatiang thu kha chu Pathian hre lo leh thlarau mitdel ho sawi awm tawk lek a nih laiin Chief Minister Kohhran upa meuh ni bawkin a rawn sawi kha chu a mawi lo takzet a ni. Pathianin he Zoram thuthlung a khawih harh leh Zoram thuthlung pawmtute hi mi tam tak an awm a, hmanlai kan hnam zawl neite pawh kha an ni. Chuvangin hetiang thu a sawi hi thuthlung mite rilru a tin a thei a, chu tak chu a political career atan leh a thlarau nun atan pawh hian a la pawi thui thei viau dawn a ni. Pu Dua hi a CM hnu hian a tawng vai zing ta khawp mai. Awle, kan thu react turah lut tawh ila, a hmasa in kumin 2025 August ni 18 thawhtan nia zpm party office a Pu Dua thusawi chu i lo ngaithla ho phawt ang ule. Tin, Pathian ram beisei dan hi dik leh dik lo awm a ni. Judate chuan Pathian ram Mesia an beisei dan a dik lo va. Anmahni Juda hnam bil bik rawn chawi sanga Mesia hova khawvel awpa ropui taka awm an tum a. A zirtirte zingah ngei pawh Zebedaia fate pa te chuan chu rorelna, chu ministry chuan a ding leh vei a, thuta portfolio tha chan an beisei nih kha. Mahse chu chu a lo ni si lo va. Juda ten vawiin thlengin Messiah an hmuh dan a dik lo va. Chutiang deuh bawk chuan Mizoramah hian Zoram thar beisei dan dik tawk lo hi a awm a ni. Zoram thar a lo awm hunah chuan thil dik lo awm miah tawh lo tur engkim tha turin an suang tu a ni. Chu mai ni lo, vanram hi a hranpa a awm lo, lei hi kan ro chung dawn. Kan ban tlang dawn, Zoram tharah chuan kan thi tawh lovang tih thlengin an sawi a ni. Khatianga kal sual te mithmuhah chuan engtik lai mahin tehtlinin kan awm ngai lovang. Khawvelah hei hi a thei lo. Amaherawhchu he khawvelah hian Pathian ram thleng turin Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir a, thui tak erawh chu a thlen tir thei a. Keini pawhin thui tak hi kan thlen tir ngei ngei dawn, Pathian chakna ringin kan thlen tir dawn. Amaherawhchu sawisel tur awm miah lo za za tha fai vek a ni seng lovang. Chu chu khawvelah hian a awm thei lo a ni. Chuvangin Mizoram a kan mi thenkhat kan CM hmasa Pu Hawla'n thlarau chhia va a tih khatiang changtute pawh kan awm a ni mai thei. Chungte chuan an thusawi ka ngaihthlak tawh ngeiah pawh vanram hranpa awm lo. Kan ban tlang dawn, Mizoram hi vanram a ni mai dawn, kan thi dawn tawh lo an ti a ni. Khatiang te duh danin he sorkar hi teh theih a ni lovang. Chuvangin Zoram thar kan beiseiah pawh vanram ang tluk deuh thaw a ni thei lova, a hranpain vanram hi chu Pathianin min buatsaih a ni tih hi kan hriat a ngai a, kalsualna lakah kan fimkhur a tha ang. Pu Duan zpm Party Office-a Pathian thuthlung a rawn beihna ah hian a hmasa berah Juda ho a rawn bei phawt a, chumi hnuah Zoram thar a bei leh a, Juda ho leh Zoram thar a beih hi a nihna takah chuan Pathian thuthlung a ni. Juda ten Pathian Lalram an beisei dan a dik lo tih a rawn sawi a, tin Mizote zingah Pathian Lalram beiseitute kal sual tiin a rawn bei leh bawk a. Amaherawhchu Pu Dua hian midangte rinna bei a sawi chhiat bawrh bawrh lai hian amah a inhmu tlat lo. Mahni mit a khan chhuk awm reng si a, midangte mit a hmawlh te reuh te ngaimawh ang lek a ni. Chumi awmzia chu Juda hovin Pathian Lalram an beisei dan dik lo tih a sawi ang bawk hian amah leh anmahni zpm party pawh hian Pathian Lalram an beisei dan a dik bik loh zia leh Juda ho leh zpm ho Pathian Lalram beisei dan chu Thuhmun reng a nihna ka rawn sawi hmasa phawt dawn a ni. Chu chu han ngaithla lawk ila. Pu Dua khan Juda ten Pathian ram an beisei dan a dik lo a ti a. A nih leh zpm hovin Pathian Lalram an beisei dan hi a dik bik chiah em? Pu Duh a sawi hi a dik a, Juda te khuan khawvel politics kalphung atanga Pathian Lalram din an beisei ni. Messianic Kingdom, Davida Lalram, chutiang chiah chuan zpm ho pawh hian khawvel politics kalphung atang thovin party politics atangin, party sorkar atangin ram rorelna Pathian ram tun din an tum a ni. Chutichuan Juda ho leh zpm ho Pathian Lalram beisei dan hi a inang chiah chiah a ni tih kan hria. Khawvel politics kalphung atanga Pathian Lalram beiseitute ve ve an ni. Pu Duhan Juda ten Pathian ram an beisei dan a dik lova, anmahni Juda hnam bil bik rawn chawi sang a, Messia hova khawvel awpa ropui taka awm an tum a, a ti a ni. Chu chu zpm manifesto nen hian a danglam lo. Juda te ang bawkin zpm pawh hian Pathian Lalram an beisei dan a dik lo va. Juda ten an hnam bil bik rawn chawi sanga Messia hova khawvel awpa ropui taka awm an tum a, Pu Duhan a ti ang chiah hian zpm pawh hian anmahni party bil bik chawi sana Mizoram awp an tum a ni. Ni e, Juda ho hian khawvel politics hmangin Messianic Kingdom, Davida Lalram, Pathian Lalram tundin an tum a ni. Chutiang chiah chuan zpm ho pawh hian party politics hmangin ram rorelna Pathian Lalram tundin an tum bawk a, an inang reng a ni. Khawvel politics, party politics hmangin Pathian Lalram hi tundin theih a ni lo. Juda ho leh zpm ho kalsual thuk zia chu Tehtometer pawh a teh thei ni lo. Party sorkar, party politics bawlhhlawh tak, Bible zirtirna nen pawha inkalh tlatah hian Pathian Lalram a thleng chatuan dawn lo, a theih loh hul hual a ni. Party sorkara Pathian Lalram thlentir tum tluka thil a thlak hi a vang khawp ang. Nge Pathian thu kawra hmanga mipuite bumna zawk? Party politics hi Zoram thanmawh bawk, Mizo Kristian te in lungrual thei lova min then darh tu a ni. Kei kei tia lalna leh thuneihna in chuh luih luih na a ni, a Pathian thu lo lutuk. A nihna takah chuan party politics hi chu kan ram leh hnam hmelma a ni. Tin kan Kristianna, kan thlarau nun thleng pawha ti thuan awp tu a ni. Chuvangin engti kawng mahin party politics Party sorkar rorelnaah hian Pathian Lalram hi a thleng dawn reng reng lo. Pathian thu thianghlim leh party politics bawlhhlawh tak chawhpawlh hi mipuite bumna mai mai a ni. Kan Lalpa Isua khan engtin nge tih kha Chanchin Tha Johana ziak bung 18 chang 36 ah kan hmu a, Ka Lalram chu he khawvela mi hi a ni lo. Ka Lalram chu he khawvela mi ni se, Juda te kuta man tir ka awm loh nan ka ṭhuihhruai ten an bei ang, nimahsela ka lalram zawng heta mi hi a ni lo a ti a nih kha. Kan Lalpa khan ka lalram chu he khawvel hi a ni lo a ti lo, ka lalram chu he khawvela mi hi a ni lo a ti zawk a ni. Heta chiang em em mai chu he khawvel hi ni lovin he khawvela mi zawk hi a lalram a nih loh thu kan Lalpa Isua khan a sawi ni. Chu chu khawvel hi ni lovin khawvela mi, khawvel thil, khawvel atanga chhuak a sawi na a ni. Chuvangin he khawvela lalna leh thuneihna hi a lalram chu a ni ve lo. Khawvel politics, party politics, party sorkar tih vel te engah mah a ngai lo tihna a nih chu. A ni lalram chu a dang daih, khawvel lalram ang hi a ni ve lo. Amah erawh chu, chu a lalram chu a lo la thleng dawn a ni. Khawvel hi Lalpa siam a ni a, a neitu a ni, a ta a ni. Amah erawh chu he khawvel hi thuk takin Setana thuneihna hnuaiah mihring bawhchhiatna avang khan a la awm rih a. Chung chu mihringte lalna, khawvel politics, party politics hi a ni. Heng mihringte lalna leh party politics tih vel ṭek ṭuk hi an ni. He khawvela mi hi ka lalram a ni lo a tih chu ni. Chuvangin zpm ho ram rorelna Pathian ram tundin an sawi te hi chu thil theih loh hul huat. Setana vanram kaikir tum nen thuhmun reng a ni. Pu Dua hi chu Zawlnei Hosean Ephraim-a chu chhang leh loh a tih ang kha a ni a. Chhang leh loh chu hmin kim lo, a pang lehlam chauh hmin duai, a pang lehlam erawh chu ei theih miah loh, helfun tihna a ni. Chuvangin Pu Dua hi a CM chhung ngei hian Kalvari cooker ah phit kim hman hram sela chuan Zoram tan hian a va han hlawk dawn tak em. Awle, kha kha a nia, khat atang khan Pu Dua hi Juda ho Pathian Lalram beisei dan dik lo sawisel thei tur bik a ni lo tih a chiang hle a, An Pathian Lalram beisei danah hian Juda ho leh zpm ho hi in ang reng a ni. Khawvel tisa politics ah Pathian Lalram an beisei a ni. Tin, thil dang pakhat leh chu, Juda ten Pathian Lalram an beisei dan a dik lo tih Pu Duhan a rawn sawi chung si hian amah ngei leh Mizo Kristian te pawh hian Juda ho Pathian Lalram beisei dan chu kan rem tihpui a, kan thurualpui a, kan tawmpui tlat si a ni tih hi kan hria em? Pu Duh ngei pawh hi a thusawiah hian a chiang em? Juda ho Pathian ram beisei dan hi dik lo ti chungin a support reng tih a inhria em? Chumi chhanna chu tum kau ni hi a ni. Juda ho beisei Messianic Kingdom, Israel lal ram lo thleng tur chu keini Mizo Kristian dazat tak tak te pawh hian kum tin tum kau nia piangah Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se tiin kan lo au rual dual dual ve tho si nih hi. Chu tak chu a ni kan ṭawmpuina chu ni. Chutiang taka Kohhran ho kan lo au rual dual dual a nih chuan Juda ho Lalram beisei hi kan beiseipui ve a, kan lo support ve tihna a ni. Chuvangin Pu Dua hi Juda ho sawisel thei bik a ni lo. Kristian ho hian Juda ho lalram beisei chu kan Hosana pui ngei a nih si chuan Davida lalram lo thleng tur chu kan lo au phur pui ve chiam a nih chuan Messianic Kingdom chu Juda ho kan beisei pui tihna a ni mai alawm ni. Pu Dua hian hriat tur pawimawh tak pahnih a nei a, pakhatna chu Juda ho Pathian Lalram beisei dan hi dik lo mah se, an beisei Pathian Lalram erawh chu a dik a, a lo thleng ngei dawn bawk tih hi a hriat a ngai ni. Tin, pahnihna ah chuan, Juda ten Messiah an haih avang ringawt khan a thuthlung hi Pathianin a cancel dawn reng reng lo, a ti hlawhtling ngei ngei dawn a ni tih hi Pu Dua hian a hriat a ngai bawk. Israel khuan bawhchhe mah se, tlu mah se an tlu hlen dawn lo. Israel khu Pathianin ropui takin a kai tho leh ngei ngei dawn a ni. Tichuan an beisei Pathian Lalram chu Israel-ah ngei khuan a lo thleng ang. Pathianin a tiam tawh angin hnam zawng zawnga hnam chungnung berah a siam ang. Ni e, vawiin thleng hian Juda ten Messiah an hai a. Nimahsela an hai reng dawn reng reng lo, an la harh dawn a ni. Tin, Messiah an hai tlat hi Pathian remruat vek a ni tih kan hriat a tha a ni. Pu Dua hian Juda ten Pathian Lalram an beisei dan chu dik lo ti mah se, an beisei Pathian Lalram erawh chu a dik tlat si a ni. Chu chu Pu Dua hian a hriat a ngai. Ka sawi nawn leh ang. Juda ten Pathian Lalram an beisei dan chu dik lo mah se, an beisei Pathian Lalram lo thleng tur erawh chu a dik tlat, a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Chung thu chu Bible ah hian a inziak kur ngei nguai a. Chu tak chu a ni, Pu Dua hi a inchhiar zau ve det a ngai. An beisei dan a dik loh avangin a thlen loh phah dawn lo. An chan loh khanah an beisei loh ang zawngin a lo thleng zawk mai dawn a ni. Mahni ngaihdan mai maia Bible thu kalpui chiam hi a finthlak loh tih hi midangte kalsual a puhtu, midangte thlarau chhia va titu Pu Dua hian hria se a tha khawp mai. A hrim hrimin Pathianin Juda ho hnenah khawvela hnam zawng zawnga chungnung berah ka siam ang che u, a mei ni lovin a lu ah ka siam ang che u, a hnuai hnung ni lovin a chungnung zel in niang a tih miau si chuan Juda ho tan chuan nghahhlelh loh chi zia zang ni hleinem. A tiamtu kha, a hrilhtu kha Pathian a ni tlat a ni, a ropui em asin. Tin chu mai ni lovin Juda ho hnena Pathianin thu a thlun chu khawvel hnam tinin Lalpa ta in nih an hria anga an hla vang che u tih hi a ni asin. He thu ropui em em mai hi Israel te chunga Pathian thu tiam a ni. Pu Dua hian hengte hi a lo hre ve em? Juda ho beisei, Bible-a Pathian thu tiam kan hmuh zawng zawng te hi a thleng kim vek ngei ngei dawn, chhun han pakhat te pawh hi a thlawn dawn lo. Chu chu Pu Dua hian a hriat a ngai. A khin rual lo hi a khing ur ur palh ang e, tawng fimkhur tawh teh se. Nge amah zawk hian Israel te chunga Lalpa thutiam hnam tam tak inpuk tir ang a, nang ni erawh chuan inpuk ve lo ang tih te hi tap pur chungin Party politics khel nana khar chhawngin a lo tlang au pui ve mai mai em ni? Hnam dangte puk tir a hnekin a sorkar erawh chuan a puk belh ṭun ṭun reng mai si nih hi. Aw le, Juda ho topic lam chu duh tawk ila, tuna kan react tur kan react hmain kan thu ngaihthlak tur atan a pawimawh em avangin Kan hriat ngei ngei ngai kan sawi hmasa lawk ang a, chu chu Pathian Lalram tih te, Krista Lalram tih te, Kingdom of God tih te, tin thenkhatin Zoram thar an tih, keini kulh pawn lam chuan Mizo tawnga Zoram khawvar kan tih te hi kawh thuhmun vek an ni. Tin kei phei chuan Pastor chhawna inlarna a kan Pathian tawngkam mawi tak kha hawiin Lalte hun thumna tiin ka sawi zing khawp mai. Tin, heng kan rawn sawi te hi Bible ah chuan leiro chung tih te, thawhlehna tih te, taksa tlanna, sin thuah, lei thar leh van thar, Jerusalem thar, tlang thianghlim tih te in kan hmu bawk a ni. Heng hming chi hrang hrang tam tak hi inang lo nuai mah se kawh thuhmun vek a ni. Chatuan atana leilung a lo thleng tur Bible a kan hmuh kur ngei nguai Pathian Lalram sawina vek a ni. Heng hi kan la sawi chhoh zel tur a nih avangin lo chhinchhiah phawt ila. Ni e, Zoram khawvar kan ti keini chuan Mizo tawngin an duh leh Punjabi ho khuan Punjab khawvar pawh ti ve mai sela, an duh leh Tamil ho pawhin Tamil khawvar, Swiss ho pawhin Switzerland khawvar, Japan khawvar, Bangladesh khawvar, US khawvar pawh ti se thuhmun vek a ni. Chung zawng zawng chu leilung khawvar, khawvel khawvar, chatuan khawvar, Pathian Lalram sawina vek a ni. Awle, kan react tur chu Pathian Lalram a ni. Pu Dua khan Zoram thar beisei dan dik lo tiin a sawi a. Chu Zoram thar chu Zoram khawvar, Pathian Lalram sawina vek a ni kan tih tawh kha. Chu Zoram tharah chuan thil dik lo awm miah lo tur, engkim tha turin an suang tuah a ni. Amaherawh chu sawisel tur awm miah lo za ah za tha fai vek a ni seng lo. Chu chu khawvelah awm thei lo a rawn ti piap piap mai a nih kha. He a thusawi atang hian a thlarau chim chin a hriat hle a, Pu Hawla tawngkam hawh a, thlarau chhia va tia Pathian mite rawn deu sawhtu Pu Duha hi Kohhran upa a ni a, Chief Minister a ni bawk a, a lei hi veng tha se a tha khawp mai. Party politics a khelhna ah dawt leh tawngkam chhe tak tak a hman nasat zia chu Zoram mipui ten kan hria a ni. Kan Chief Minister hlui zahawm tak Pu Thena pawh tar beng chhet a han ti ringawt mai te leh kan CM hlui dang Pu Rama pawh not normal an ti te kha a kohhran upa tawngkam lo lutuk a, a mawi lovin a tha lo khawp mai. Hetiang tawngkam bawlhhlawh lutuk leh mawi lo lutuk hi chu kohhran upa a nih hrim hrim avang pawh hian Pu Duha hian sim hmak tawh sela a tha khawp mai. Tin, kan rama party leader zingah a ni ang em em a, mahni opponent te hnehsawh tak leh diriam taka tawngkhum ching tumah an awm ve lo. A kohhran upa ber si hi mahni politician puite za derna tlachham ber a ni. A nun hi a Pathian thu lo khawp mai. Awle, A thusawiah khan Zoram thar lo thlen huna thil dik lo awm tawh miah lo tur, engkim tha tur, thihna pawh awm tawh lo tur, ban tlang tur, lei ro chun tur tih te hi awm thei lo tawp an nih thu a sawi a. Chutih rualin zpm party a sawina nge anmahnin Pathian ram chu thui tak an thlen tir ngei ngei dawn tih hi a sawi leh lawi si a. Amaherawh chu sawisel tur awm miah lo, za ah za tha fai vek chu a ni seng lovang. Chu chu khawvelah hian a awm thei lo a ti a nih kha. He a rinna, Pu Duh a rinna hi khawi Bible bung leh changa mi nge hriat a chak awm khawp mai. Tin a hma khan Zoram khawvar, Zoram thar tih te hi Pathian Lalram sawina thuhmun vek an ni kan tih tawh kha. Tin Pu Duh a hian he khawvelah hian Pathian Lalram engkim tha tur, thihna pawh awm tawh lo tur chu a lo thlen a ring lo chiang khawp mai. Tin, lei ro chun tih te thleng pawhin he Pu Duha rinna leh a thusawi hi kan react dawn a ni. A hmasa berah chuan Pu Duha hian Pathian Lalram ramri a kham hmiah mai a, a duh chinah, a ngaihdan chinah Pathian Lalram a rek bung hmawk tihna a ni. Chumi awmzia chu tha famkim thei lo a tih laiin lehlamah thui tak Pathian ram an thlen tir dawn tiin a sawi leh lawi si a. Pathian Lalram te chu chutia tisa a khawsa mihring te lo thlen tir theih rual a ni dawn em ni? Restricted tender, open tender leh departmental works tak ngial pawh dan anga dik taka kalpui thei lo, a lem hlir a kalpui hian Pathian Lalram ram thianghlim chu thui tak a thlen tir anga maw? Zpm Chief Minister chuan kar pakhat bak a mamawh dawn lo Car man to ah a chuang dawn lo ti vak vak chunga motor man to tak tak kawl leh rei rui si hian Pathian Lalram thui tak a thlen tir anga maw? Politician daw heh lutuk te hian khawia Pathian Lalram ram thianghlim hi khawiah mah an thlen tir dawn reng reng lo. Thui tak chu Pathian ram kan thlen tir ngei ngei dawn te zu han ti ngam a maw le? Thui tak te zawng a teuh lo mai. Fit khat lek pawh sawi lo. Point zero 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 one mm lek pawh hi an thlen tir hlei lawng e. Amah ngei pawh hi dawt sawi zuah zuah reng chung chuan Pathian Lalram a lut dawn em ni? Pathian Lalram a lut tur chuan a sim ngei ngei a ngai. Sim lo hi Pathian Lalramah an lut dawn reng reng lo. Thui tak chu Pathian ram kan thlen tir ngei ngei dawn te han tih. Pathian lal ram te chu maw tisa a khawsa mihring te thlen tir theih hi a ni lo hrim hrim. Pathian lal ram chu Pathian chauhin a thlen tir theih a ni. Mihring te erawh chu hmanrua a hmang ang. Tin, political party thlen tir chi phei chu a ni lo lehzual. A dera sa i puan sin ngat zpm party tan lek phei chuan A ni lo lehzual heavy a at thlak lutuk. Pu Dua hian Pathian Lalram awmzia hi a hre hlawl lo. Pathian Lalram tih tur pawh Pathian ram te a ti mai mai. Pathian Lalram chu maw tha famkim, dik famkim, thianghlim famkim, sawisel bo a ni tih hi lo hre ve tawh rawh se. Pathian Lalram ber a that famkim loh ten le. Chu Pathian Lalram tha famkim chu lawm keinin i Lalram lo thleng rawh se kan tih chu ni. I duh zawng vana an ti angin vanah kan ti ang kan ti lo. I duh zawng vana an ti angin leia min ti rawh se kan ti a ni. Pathianin khawvel a siam tirh kha chuan a tha famkim a, sual a awm lo, anchhi a awm lo, natna reng reng a awm lo, thihna pawh a awm lo. Nimahsela mihring tlukna avang chauhin lei anchhe dawng a lo ni ta a. Kha bawhchhiatna avang chauha sual leh natna leh thihna te hi lo awm ve chauh a ni zawk. Adama khan bawh che lo se, mihring te hi kan thi dawn lo. Khawvelah hian sual a awm dawn reng reng lo. Pathian Lalram chu sawisel bo, i Lalram lo thleng rawh se kan tih hi ni. Chu chu tawngtai min dil tir ang ngeiin Pathianin he leilungah ngei hian a rawn thlen tir ngei ngei dawn bawk a ni. Pathian Lalram tha famkim ngei chu. Nimahsela, chu chu Pu Dua hi chuan a awih ve miah lo, a ring ve miah lo a nih chu. A ni ngaihdan chuan he leiah hian Pathian Lalram hi a thleng ful thei lo tih a thusawi atang khan a chiang em em mai a. Sawisel tur awm miah lo za ah za tha fai vek chu a ni seng lovang. Chu chu khawvelah hian a awm thei lo a ni, a ti sak sak a nih kha. Pathian Lalram chu Pu Dua hian limit a siam a, ramri a kham a, a duh chinah a rek bung hmawk mai ni, a pui rem rem khawp mai. Chu Pathian Lalram a duh china a reh bun hmawk chu a khawi lai chin hi nge Pathian Lalram, a khawi lai chin hi nge Pathian Lalram ni lo ti lah a sawi chiang leh chuang bawk si lova. Keini lahin a ramri kham chin chu kan va hriatpui ve bawk si lo, chulai tak chu a buaithlak ta a ni. Mahse, buaithlak lem a nih chu maw, buaithlak lem. Chutah Pathian ram chu anmahnin thui tak an thlen tir ngei ngei dawn a sawi lawi bawk si a, chu lah chu a ramri chin a sawi chuang bawk si lo. Thui tak a ti mai a ni. Pathian thu-ah te thleng pawh hian thubelh chian dawn lo leh dawt sawi mai mai te hi a pawisa reng reng lo. Ani hi zawng Pathian Lalram chanchin tha te hi a party politics khelh vel mai mai nih hi. Pu Dua hian he khawvelah hian Pathian Lalram chu ani ang takin a fulin thleng thei lo turin ring bur mah sela a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Ani rin leh rin loh a pawimawh lo. He khawvela a Lalram a thlen tirna turah hian Pu Dua hi Pathianin a rawn der eih lo. Chuvangin a duh dan danin a duh chinah lo ring ve vel mai mai sela a inhmeh tawk viau a ni. Awle, he leiah hian, he khawvelah ngei hian Pathian Lalram chu a lo thleng dawn. Lo thleng thuak ni lovin, lo thleng zuai ni lovin, heti thleng hian chumi chinah chuan tih ni lovin, a tak takin Pathian Lalram chu Pathian Lalram a nih ang ngeiin chatuan atana ding reng turin a zawng zawngin he leiah ngei hian a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Chung chu Bible-ah kan hmu vek a, chung thu chu han chhiar hlawm ila. A hmasa berah chuan Daniel-a bung hnih chang 44 ah chuan hei kan hmu ni. Chung Laltania chuan van Pathianin Lalram tihchhiat tawh ngai loh tur a rawn din ang. Chu Lalram chu midangte kuta dah a ni tawh lo vang a, heng Lalram lo awm tawh zawng zawng te hi a ti keh sawm vek ang a, kumkhuain a ding reng ang tih hi kan hmu ni. A va han chiang kalh kalh tak em Bible thu hi chu. He khawvelah hian Lalte leh sawrkar awm zawng zawng te hi Pathian chuan a rawn ti keh sawm vek dawn a ni. Sawrkar ropui tak tak leh chak tak tak te, India sawrkar te, Mizoram sawrkar pachhe tak tak leh corrupt tak tak thleng te pawhin a rawn ti keh chhe vek dawn. Democracy, party politics ten awm lutuk dawt leh inbumna a khat sawrkar zawng zawng te hi a hnuk thla fai vek dawn. Chu chu ni Daniel-a bung hnih chang 44 hian a sawi ni. Tichuan, he khawvelah hian Pathianin kumkhua atan a lalram a tung ding tawh dawn a ni. Hei hi keini Zoram khawvar tuipuitutena kan sawi mai mai a ni lo. Bible sawi, Daniel-a bung hnih chang 44 a inziak a ni. Tikhan a duh chuan rin a, a duh chuan rin loh mai tur. Pathian thu hi maw mi zawng zawng hian an awih dawn lo, an ring dawn lo. Awih lo leh ring lo hi a tam zawk a ni dawn. Awih a, ring a, pawm a, zawmtute chu maw mi tlemte chauh a ni dawn. Kan Lalpa Isua ngei pawn thlan te erawh chu tlemte an ni a tih kha. Kawngka zima lu chu tlemte an ni a tih kha. Pathian thu hi a dik lo ngai lo. He khawvelah hian Pathian Lalram chu chatuanin a ding dawn chiang khawp mai. Chu chu keini ringtute chuan kan ring tlat a ni. Bible-ah a inziak chiang tlat. Tin, thupuan bung 11 chang 15 hi chhiar leh ila. Tin, vantirhkoh pasarihna chuan a han ham a, vanah chuan aw ring takin, He khawvel lalram hi kan Lalpa leh a Krista lalram a ni ta. Ani chuan chatuanin ro a rel dawn si a, tiin an au dur dur a ti a ni. Kan Pathian thu hi chu pui rem rem tak a ni. Hei pawh hi Daniela bung hnih chang 44 nen khan thuhmun reng an ni. A va han nghahhlelh awm ber. Khawvel zawng zawng hi, khawvel pumpui hi Krista Lalram a la ni vek dawn. Chutah chuan chatuanin kan Lalpa Isua hian ro a rel tawh dawn a ni. Hei ngei hi alawm Mizo tanga Zoram khawvar kan tih, Lalte hun thumna kan tih bawk, Bible-in Pathian Lalram, Pathian lalna ram lo thleng tur a sawi chu ni. Amen, a pui dawn lutuk a sawi zawng ringawt pawh hian ka feel nasa lutuk tunah nge pawh hian thaw pawh a cham thei hial mai dawn alawm, a ropui lutuk a. Pathian lalrama pu duh a ngaihdan fahrah ve te te hi chu heng Bible bung leh changte hian an paihthlak sak hneh rem rem khawp mai. Tin, Bible-a zawlnei bon turu lutuk, zawlnei Isaia ngei mai khan engtin nge tih kha? Tuifinriat hi tuiin a khat vek angin leilung hi Lalpa hriatna in a khat zo vek dawn a ni tiin Isaia bung 11 changkuaah a sawi a, chiang takin kan hmu a ni. E khai, he leilung hi Lalpa ropuina chuan a va han luah khat dawn hneh rem rem tak em! Leilung zawng zawng hian Lalpa hi an hre vek tawh dawn. Lalpa hriatna chuan chim pil loh lai reng reng a nei dawn lo. Tin chu mai chu zawlnei Isaia zawl thupuan a ni lo. Bung 65 chang 70 ah hian, Ngai teh u, van thar te leh lei thar ka siam a nih hi, tun hma thil te chu hriat rengin a awm tawh lo vang a, Rilru ah pawh a lut tawh hek lovang, a la ti tak deuh deuh a, ta em em chuan a tih mai tur a ni. Mi tam takin khawvel hi a boral ang a, chatuan atan van theng reng lama thlawh chhoh tur emaw an lo intih ve ringawt laiin, Zawlnei Isaia erawh chuan Pathianin lei thar a siam tur thu a puang mauh mai si a le. Tin chu mai chu a la duh tawk hleinem. Bung 66 chang 22 ah chuan van thar te leh lei thar ka la siam tur chu Ka hmaah a awm reng dawn angin in thla te leh in hming chu a awm reng bawk dawn a ni, Lalpan a ti, a la ti tak deuh deuh va. Awm reng a nih chu awm reng, awm reng tih awmzia chu tawp chin nei lo a ni, chu chu chatuan a ni. Bible-in chatuan atan lei tharah Lalpa hmaah chuan kan awm reng tawh dawn tih a sawi lai a, van theng reng lama lo in transfer chhoh tum te chu ti chin ang. Ka Lalpa Isua ngei pawhin thuhnuai rawh te chu an eng a thawl e, lei hi a la ro chung dawn si a, a rawn ti ve leh chiah bawk a nih kha. Lei hi Lalpa mite chuan kan ro chung dawn, kan sawi a ni lo, kan rin thu a ni lo hei hi Lal Isua sawi ngei a ni, Bible a mi a ni, nimahsela maw? Pu Duai erawh chuan lei kan ro chung dawn tih hi a ring hlawl lo a nih kha. Kan Lalpa Isua sawi ngei pawh a nih hi chuan a pawm duh lo, a pawm lo tihna a ni. Amah erawh chu a thu thu lo, kan buaina a ni lo kha kha chu. Lawk aw, Zawlnei Isaia chauhin van thar te leh lei thar hi a lo sawi reng reng hleinem. Pu Petera ngei pawh khan a lo puang dup dup tawh a ni. Petera lehkha thawn pahnihna, bung thum, chang 12 leh chang 13 ah chiang takin kan hmu a ni. Mizo King James Version hi kan chhiar ange. Pathian i lo thleng tur hi nghakhlel takin thlir ula, hmanhmawh rawh u. Chu mini a lo thlen hunah zawng van te khi a kang ral vek ang a, thil bul te lamin meisa nasa tak chuan a em ral vek ang. Keini erawh chuan a thutiam ang tak chuan van thar te leh lei thar, A chhunga dikna awm chu kan beisei ni, a ti piap piap mai ni. He lei thar lo thleng tur hi a va han ropui tak em? Pu Petera nge nge, kan Lalpa Isua kianga talna ber kha a ni bawk a, Zoram khawvar hun tur thlengin a lo hmu tlang vek a nih hi kan ti thei ang. Zawlnei Isaia leh Pu Petera hian Zoram khawvar hun tur, chatuan khawvar tur Pathian Lalram chu an lo hmu chiang khawp mai. E khai, a dang a la awm tlat, thupuan bung 21 chang khat hi i chhiar leh lawk ang u aw. Tin, van thar te leh lei thar ka hmu a, van hmasa leh lei hmasa chu an lo boral daih tawh a, tuifin riat pawh a awm tawh lo a ni. A rawn ti ve leh ta tlat mai hei pawh hian. Van thar leh lei thar lo thleng tur, Lalpa thlan ten kan la ro chun tur hi Bible ah hian hmun li zetah kan hmu nih chu. Keini rah chhuah tur hnam hi chuan Lei hi ka khualzinna ram a ni kan ti ve ngai reng reng lo. He khawvel siam thar, lei thar chu kan la ro chung dawn tlat a ni. A chhan chu kan Lalpa Isuan min hrilh tlat. Kan Lalpa thutiam ringtute kan ni tlat. Thupuan bung 20 chang sawma kan hmuh angin hmelma pa Setana chu chatuan atana a chhuna zana nghaisak turin. Mei leh ka dil ah paih a ni tawh dawn si a. Chuvangin Setana awm tawh lohna lei thar ngei mai chu kan Lalpa Isuan min lo tiam tawh ang ngeiin chatuan atan kan ro chung tawh dawn a ni. Setana ber a awm tawh loh chuan khawvelah hian sual reng reng awm dawn tawh lo a ni. Setana leh sual awm tawh lohna lei thar kan ro chun tur chiah chu Chhandamna tluantling, tlanna famkim, taksa tlanna a ni. Tin thupuan bung 21 chang leiah hian Pathian thu ropui tak kan hmu bawk a, chu chu hei hi a ni. An mit ata mittui zawng zawng a hrufai ang a, thihna a awm leh tawh lovang a, lungngaih te, tra te, na te pawh a awm leh tawh bawk hek lovang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih ka hria a tih hi kan hmu bawk a ni. Heng Bible thute hi han khaikhawm ta ila. Kan hmuh te chu lei thar, Setana leh sual awm tawh lohna a ni. Tin, lungngaihna leh ṭahna te, natna leh thihna te chu leiah hian an awm tawh dawn lo bawk a ni. Ngun tak heng Bible thute hi kan en chuan vanram sawina reng reng a lang lo. Vanram sawina a ni reng reng lo. He leia lo thleng tur vek a ni. Thlarau a kan chan tur a ni lo. Taksa a kan chan tur vek a ni tih hi a chiang em em a ni. Chu chu thupuan bung 21 chang hnih a mi van atanga Jerusalem thar lo chhuk tur a sawi chiah hi a ni bawk. Pui tak a ni pui tak. Pathian chatuan program Pathian Lalram khawvela lo thleng tur Bible a heti zat zat heti khawp a chianga inziak kan hmuh zo zai te hi Kan Chief Minister Kohhran upa ni bawk Pu Duha hi chuan zu han pawm thei hauh lova mawle. Khawvelah a thleng thei lo a ti piap piap mai nih kha. Pathian Lalram chanchin tha hi a pawm lo a nih chu mawle. Pawm a hnekin heng Bible thu ringtute hi kal sual a ti thul, thlarau chhiava a ti thul. A thlarau nun chu a ngaihtuahawm ve khawp mai. Liberal theology pawmtu dik tak a lo ni reng a nih hi. Bible zirtirna pawm zik tluak duh lo, duh chin a rek bung hmawk ang chi kha Pu Duha hi a ni. A hma a ka rawn sawi tawh ang khan Zoram khawvar tih te, Zoram thar tih te, Pathian Lalram tih te, Krista Lalram, Lalte hun thumna kan tih zawng zawng te hi thuhmun vek an ni a. Tin, chhandamna tluantling, tlanna famkim, taksa tlanna, lei rochun, thawhlehna, sinthuah, lei thar leh van thar, Jerusalem thar, tlang thianghlim tih te nen pawh thuhmun vek, hming hrang ringawt, sawi dan hrang ringawt thuhmun vek an ni kan tih tawh kha. Lei rochun thu te pawh hi tu sawi mah a ni lo, kan sawi ang khan kan Lalpa Isua ngeiin a sawi a ni. Engvangin nge kan Lalpa Isua sawi lei rochun thu chu kan pawm loh tehlul ang ni? Lal Isua sawi aiin sakhaw chuk chu ho thusawi kan pawm zawk dawn em ni? Keini chu Liberal theology pawmtute kan nih ve lo vangin kan Lalpa Isua sawi tawh phawt hi chu kan ring bur mai zel a ni. Awle, tikhan Zoram khawvar, Zoram thar, beisei dan dik lo a tih kal sual, thlarau chhia va a tih ten Bible zirtirna kan pawm te nen lam kan rawn react ta a. He kan rinna hi Bible zirtirna atanga kan neih a nih avangin keini chuan kan ring tlat reng dawn. Kan inngahna chu Bible bung leh chang Pathian thu hi a ni, kan chiang bawk a ni. Pu Duha chuan a duh leh tikhan lo ring lo vel mai mai sela a thu thu ni, keini lo buaina tur a awm lo. Awle, tin, vanram hranpa awm lo an ti Pu Duha khan a rawn ti a kha kha han react leh ila. Heta Pu Duha sawi vanram hranpa awm lo tih hi Ka lo la hriat ve ngai miah loh a ni a, mak ka ti khawp mai. Mizo Kristian te zingah hian vanram a awm lo tih sawitute hi an lo awm a nih pawhin kei chuan ka la tawng ve hauh lo mai a, ka lo la hre ve lo a ni. Pu Dua hian dawt sawi mai mai a chinzia chu mipuiten kan hre vek a, chuvangin vanram a awm lo an ti a tih pawh hi dawt nge thudik chu kei chuan ka hre miah lo. Chuvangin a sawi hi ka pawm hran lo va, tin ka ring lo hran chuang bawk lo. A chhan chu Mizo te hi Pathian thu duh tak hnam kan ni a, kan Pathian thu buaipui dan lah a inang hek lo. Kohhran pawl kan tih ang chi hi chi hrang hrang sawmriat bawr vel awm niin an sawi a, a tuamah hi inmil tak tak hi Kan la awm lo zui a, tin kan pastor te, kan theologian te, kan speaker te leh rawngbawltu ho te pawh hi Pathian thupawm dan inkar kik pui pui, a changa debate te neia inhnial leh luih luih thin hnam kan ni a. Pawl dangin pawl dang rinna kan in delete sak a, kan in paihthlak sak a, kan in cancel sak a, kan rin ang ring ve lo chu vanram pawh kai ve lo tawp tura ngai hmiah te pawh hi kan kat nuk a ni. Chutiang teh nuai chu kan nih avangin Pu Duhan vanram hranpa awm lo an ti tih pawh hi han awisak ve mai mai phawt ila a pawina awm lo vang. Keini lo buaina atan chuan a nep em ai. Pathian a awm lo ti te pawh an awm alawm mawle. Tin Pathian thu kawr a hmang te pawh an tam a, Pathian thu leh party politics bawlhhlawh tak chawhpawlh pawisa lo te pawh an awm a. A derasa i puan sin ngam te thleng pawh an awm avangin. Vanram hranpa awm lo titute pawh chu lo awm se a mak reng reng lo. Mizo Kristian dazar rual awmkhawm kha kan ni tlat a, engmah hi a mak tak tak lo. Engpawh ni se vanram Pathian khawpui hi chu a awm ngei a ni. Ka tisa mit hian ka hmu lo, mahse ka rinna in ka chiang a ni. Chu vanram ngei chu he leia Pu Duha ten kei kei tia lalna leh thuneihna an inchuh luih luih ang bawk a, Lucifer-a pawhin Pathian lalna leh thuneihna a chuhpuina hmun kha a ni, vanram hi. Vanram hranpa chu awm teh reng e a, amah erawh chu Psalm 115 chang 16 a kan hmuh, Van khi Lalpa van a ni a, leilung erawh chu mihring fate a pe a ni tih ziak hi hre reng ila, vanram te, van te khi chu keini han khawsakna tur hmun atana Pathian siam a ni ve lo hrim hrim. Chuvangin, Keini mihring fate tan hi chuan leilung hi Pathian min pek a ni tih Psalm 115 chang 60 in min hrilh hi pawm mai ila. Vanah te khian han lawn kan lo tum uai uai palh ang e. Kan Lalpa Isuan vanah tumah an lawn ngai lo, van atanga lo chhuka chauh lo hi chu mihring fapa van a awm hi a tih kha. Chuvangin mihringte tan van khi siam a ni lo. Kan khawsakna tur hmun a ni lo. Pawimawh ber chu min pek he leilungah ngei hian lungawi tak leh Pathian thuawi taka awm mai hi a tha in a finthlak a ni tih hi kan hriat a ngai. Chu chu Pu Duha pawh hian lo hre teh se. Rau riai ruaia van theng reng lama lo han lawn chhoh te hi a lo tum ve reu reu palh ang e. Kan Lalpa Isua thusawi hi lo hre reng teh se. Le, tin Pu Duha thusawi dang kan react leh tur chu Kan ban tlang dawn an ti tih hi a ni leh a ni. Kei chuan kan ban tlang dawn ka ti ve ngai reng reng lo va, chutih rualin ban tlang thei reng dinhmunah kan ding a ni tih hi chu ka pawm dan chu a ni thung. Tawng thu chhe lova, zan inah pawh, naktukah pawh thi thut thei reng ka ni. Ka nunna chungah hian thuneihna chhe te mah ka nei lo. Lalpa kut liau liau a ni. Chuvangin kan ban tlang dawn ka ti ve ngai reng reng lo. Amaherawh chu hun hmawr, hun hnuhnunga awm tawh ka nih avangin a nung chung hian kan ban tlang thei tawh mai lo maw tih erawh ka ngaihtuah fo ti tina pawh ka sawi ve thin. Chu zawng chu ni mai nimahsela kan ban tlang dawn tih kher erawh hi chu ka sawi ngai lo. Ka nunna chungah, ka hun chungah hian ka thu lo tih hi ka chiang vet vet tlat mai ni. Engpawh ni se Mizote zingah hian kan ban tlang dawn lo ti te awm mah se mak kan ti lo nasa khawp a, a chhan chu Kohhran pawl ho ngaihsan em em Jentail tirhkoh Paula ngei kha ban tlang tura insawi hmasa ber a ni tlat. Paula kha ban tlang hmu chhuaktu a ni. A chhan chu ban tlang turin a insawi tlat a ni. Engtin nge insawi kha? Thessalonika khua a mite hnena tirhko Paula lehkhathawn pakhatna bungli chang 15 ah, Hei hi Lalpa thu in in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang a ti a nih kha. Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm reng tur te a tihah khan Keini tiin amah kha a insawi tel ve tlat a ni. Chumi awmzia chu Paula khan ban tlang turin kumin 2025 atanga chhiar let a, kum 10,000 zakua 60 vel zet liam tawhah khan a lo sermon piap piap daih tawh tihna a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian a tih piap piap khan Paula khan kan ban tlang dawn a tihna a ni. Nunga lo la awm reng tur te chu keini a ti tlat alawm. Heng thu te hi Pu Dua hian a lo hre ve reng reng lo em maw ni le? Kohhran upa a ni sia, a ti mak riau a ni. Tin Pawla khan ban tlang hi a inring mai mai khawp a, chuvangin vawi khat chauh pawh sawi hleinem. Thessalonika thawn khatna bungli chang 70 ah heti hian a sawi nawn leh ngat a. Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian Lak chhovin kan awm ang, a ti leh ngat a ni. Dik tak chuan Paula khan ban tlang ngei ngei turin a inngai tlat, a lo hmu hnai rem rem khawp mai. Tunah a sawi atang khan kum 2000 dawn lai a liam tawh. Paula nghah ram chu nimahsela hei a lo la thleng bawk si lo. Amaherawh chu Paula kha dem lovang u. Kal sual, thlarau chhia va ti ve kher lovang u. Chu ai chuan Pathian thu hi chu a lo ropui emai a, tisa a khawsa mihring te hian Kan zo lo fo thin reng a ni, ti mai ang u aw. Ni e, ban tlang tum te hi kal sual a ti a nih chuan Pu Duha hian tirhkoh Paula kha kal sual hmasa ber ti rawh se. Kan rama thuthlung mite hi thlarau chhia va a ti a nih chuan tirhkoh Paula phei kha chu thlarau chuk chu ti rawh se. Mizoram leh Mizote tih tur pawh kan awm hma daih a, ban tlang lo tum ngar ngar tu chu tirhkoh Paula kha a ni. Hei hi Pu Dua hian a hriat a ngai. Awle, tuna kan react tur dang leh chu. Thih theih tawh lohna a ni. A pui khawp mai. Thih theih tawh lohna kan react dawn. Hei hi kei chuan enge ni ka tuipui ber mai hi ni ka nghahhlelh ber mai hi ni bawk a, ka chiang bawk a. Pu Duha khan Zoram tharah chuan kan thi tawh lovang tih thlengin an sawi a ni a ti a ni. Kan sawi tawh ang khan Zoram khawvar, Zoram thar thawh lehna, taksa tlanna, Jerusalem thar, Pathian Lalram tih zawng zawng hi Thuhmun vek tawngkam hrang mai ni kan tih kha. Chuvangin thawhlehna ah chuan, chu ram thar ah chuan, chu hun thar ah chuan kan thi thei tawh lo reng ang chu. Kan la thih tluk tluk reng te chuan thawhlehna a ni thei nang, khua a la var lo tihna ni dawn asin. Pu Dua hi Pathian thutak ah hian fiah viau tur leh Bible thu te pawh hi lo hmu fiah viau turah ka ngaih laiin, Rin ai daihin a Pathian thupawm dan hi a lo nawi a, a lo pawn lawi a ni. Chuvangin thaw lehna awmzia, thih leh theih tawh loh awmzia hi Bible hmangin kan hrilhfiah dawn a ni. Aw le, thi thei tawh lo tih awmzia chu thaw lehna nun a ni. Thaw lehna nun chu ringtu nun ropui ber leh ringtu nun vawr tawp a ni, a bak a awm tawh lo. Kan Lalpa Isua thaw lehna kha thih leh theih tawh lohna a ni. Thihna hneh a thaw lehna a ni. Tikhan a chiang em? Kan Lalpa kha thlarau a tho leh a ni lo. Taksa tho leh a ni. Kan Lalpa thlarau kha a tho leh lo. A chhan chu tho leh turin a thlarau kha a thi tlat lo a ni. Thi chu a taksa kha a ni. Tho leh pawh a taksa tho kha a ni. A thlarau erawh a thi lo. Thi lohna pui chu tho leh tur pawh a awm lo hrim hrim a ni. Heti hian kan hriat tur chu kan Lalpa thihna kha kan tan a ni, a thaw lehna pawh kha kan tan a ni. A ni tan kha chuan thih kha a tul lo, a tan thaw leh pawh a tul bawk hek lo. Kan tan a thi a, kan tan vek a tho leh a ni, kan tan vek a ni. Hei hi i chhinchhiang u, hei hi i chiang ang u. Thaw lehna thu hi Pathian thua ka tuipui ber te zing ami a ni. Sawi te hi nuam ka ti a, ka nghakhlel em em bawk a. Ka thlarau nun khawhar chan te hian Ngaihthlak tur te hi ka zawng ruai ruai thin a, nimahsela ka nun tui halna fa tur khawp thaw lehna thu hi YouTube ah pawh ka hmuh zo reng reng lo. Ka hmuh chhun te, pulpit vel an sawi te lah hi pawn lawi te te, amah kan Lalpa thaw lehna lam vek kan hriat common hlei hlui vek an ni a. Keimahni zawkina kan Lalpa hnathawh, thawh lehna hnathawh ropui lutuk kan chan tur lam hi ngaihthlak tur reng reng ka nun tui halna fa khawp ka hmu zo lo. Thawh lehna topic ah hian ka tui nasa mai sia, ka khat liam nasa mai bawk sia. Khawnge kan Chief Minister Kohhran upa ni bawk ka duhsak em em Pu Duha hian kal sual thlarau chhiava min ti bawk nen A hriat thiam hlawl loh, kan thi tawh lovang an ti a tih lai tak hi kan react tak tak ang e. Tin, react tur chuan taksa tlanna kan Lalpa Isua thaw lehna thuthlungah kan luh tak tak a ngai a, chuvangin a bul thum tak takah Genesis lamah Eden huan lamah kan kir leh a ngai ni. A chhan chu thih leh theih tawh lohna thu kan sawi dawn avangin thihna hmasa ber lo awm dan, thihna bul kan sawi hmasak phawt a ngai a. Tin, thihna bul kan sawi dawn avangin thih hma nun, nunna bul atangin kan tan dawn a ni. A che pakai rep rep dawn khawp mai. Aw, khai aw, khai le, tan ang u aw, mihring nunna bul chu hei hi a ni. Genesis bungkhat chang 26 ah kan hmu a. Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a ni. Pathian chu chatuan mi nung reng thi thei lo a ni tih kan hria. Chutiang tak chuan chatuan mi nung reng thi thei lo ama anpui mihring Pathianin a siam a ni. A mihring siam kha thi thei lovin a siam a ni tih a chian em emna chu Adama hnenah, A chhia leh a tha hriat a thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo, i ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a nih kha. Chu chu Genesis bung hnih chang 17 ah kan hmu a ni. Adama khan kha thing rah kha a ei chuan a thi dawn a, A ei loh erawh chu a thi ngai dawn lo a ni. Heta tang chiah hian Adama kha ama anpui chatuan mi a duan a ni tih a chiang em em a ni. Ei lo sela chuan vawiin thleng hian Adama kha a la dam reng dawn. Tin, thih ni hmel hmu lovin chatuanin a dam reng bawk ang. Chu chu ni mihring nihna dik tak chu. Pathian khan i ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni a ti a nih kha. Kan hriat tur chu I ei chuan i ei rual rualin i thi ngei tur a ni a ti miah lo. Ei rual rual a thihna a ni lo va, ei ni la la a thihna a nih chu. Hei hi lo hre hmasa phawt ila. Tichuan zawhna chhan tur pawimawh tak kan nei ta a ni. Adama khan ei thiang lo thei rah chu a ei ta ngei a. A ni leh a ei ni la la in a thi ta em? A ei ni ah tak khan a thi em? Engtin nge kan chhan ang? A mak a mak a rei kum 130 zet a dam lawi si a, Pathian khan dawt a sawi em ni? Pathian khan a thu a zuk leh em ni? A chhanna chu zuk leh lul lo ve. Tin, Pathianin dawt a sawi hek lo. Pathian chu a thu ah a awm tlat a, a sawi ang ngeiin Adama kha a ei ni la laiin a thi a ni. Eheu! Adama kha kum 130 lai mai a dam si a, a ei ni la laiin a thi lo a nih chu a awihawm lo e mai tiin kan hnial a ni maithei. Kan hnial a nih chuan he zawhna hi Pu Petera'n min chhansak rawh se. Pu Petera i chhan tir ang u. Petera lehkha thawn pahnihna bungthum chang riatah chuan, Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum 1000 ang a ni a, kum 1000 pawh ni khat ang a ni, a ti ta tlat mai le. Pu Petera hian kan zawhna khirh tak chu min chhansak ta. Ei ni la la tih sawitu kha Lalpa a ni tlat. Lalpa ngaih chuan tih ziak a ni. Mihring ngaih chuan tih ziak a ni lo. Lalpa ngaih chuan kum 1000 chu ni khat ang a ni, ti ta a ni. Chuvangin ei thiang lo thei rah a ei avangin Lalpa ngaih a ni khat, keini ngaih a kum 1000 bak Adama kha a dam tur a ni lo. Keinin kum 1000 kan tih chhung hian a thi ngei ngei tur a ni. Tichuan Pathian thu dik zia kan hriat belh ta zel a ni. Tichuan nung reng tur leh chatuan mi a siam Adama chu Pathian thu a awi loh avangin kum 130 chauh a dam ta a. Tichuan mihring reng reng kum 1000 dam thleng thei an awm ta lo. Dam rei ber Methusela pawh kum 169 thleng a dam a nih kha. Lalpa ngaih chuan a ei ni la la in mihring chu a thi ta ngei a nih chu. Tikhan a chiang khawp mai tiru. Nimahsela, zawhna dang chhan tur pakhat pawimawh em em a la awm cheu. A ni leh Pathianin Adama hnena i thi ngei tur a ni a tih kha eng thihna nge? Bible-ah hian Adama thlarau thih thu kan hmu lo va. Genesis atanga thupuan thlengin zawng ta ila Adama thlarau thih thu khawiah mah kan hmu lo. Kan hmuh chu a taksa thih thu chauh hi a ni. Chuvangin Pathianin i ei chuan i thi ang a tih kha a thlarau ni lovin a taksa zawk kha a ni. A ei ni la la a thi kha a thlarau a ni lo, a taksa a ni. Adama thlarau lam dinhmun chu engmah kan hre pha ve lo. Bible pawhin min hrilh hek lo. Chuvangin rinthu a Adama thlarau dinhmun lo bawl phawn chiam chiam chu tul lovah a ngai ila. Pathianin Adama hnena i thi ang a tih kha a thlarau ni lovin a taksa a ni tih kan chiang a, chu chu duh tawk ang u. Kum 130 dam kha a taksa a ni. Awle, tikhan mihring nunna bul leh thihna bul chu kan chiang ta a. Mihring hi Pathian anpui ropui tak chatuan mi Pathian laka kan hel a nih loh phawt chuan thi thei lo tura siam kan nih chu. Awle, kan hriat theuh angin pawi zawng zawnga pawi ber mai chu a thleng ta a. Mihringin chatuan nunna kan lo neih tawh sa chu kan chan ta a, bawhchhiatna avangin kan hloh ta. Khawvelah mihringah thihna a lo lut ta a. Vawiin thleng mai hian kan thi kan thi ta mai a nih hi. Tin chu mai chu a la ni lo cheu. Pathianin duh taka a siam tha a ti em em. He kan khawvel ngei mai pawh hi lei an chhe dawng a lo ni ta a. Lungngaihna te, sual te, huatna te, natna te, indona te, thihna te chuan an duh tawkin he leiah leh mihringte chungah hian ro an rel ta a nih hi. Hei hi pawi zawng zawnga pawi ber a ni. Pathian thu awi loh pawizia chu sawifiah theih pawh a ni lo. Kil lehlam atangin han thlir lawk ila, he thil pawi ber mai rawn thlen tirtu chu Lucifer-a, Setana a ni tih kan hria. Vanah Pathian lalna leh thuneihna a chuhpui avangin indona a chhuak a, nimahsela a chak lo zawkah a tang a, tichuan leiah hian paihthlak a ni ta tih kan hre bawk a ni. Ka ngaihtuah thin, kan Pathian pawh hian a ti mak reng reng ka ti a. Van atanga Lucifer-a a paihthlak khan paihna tur arsi tam tak a awm a, Mars te, Jupiter te pawh, tin thla te pawh a awm a. Lucifer-a sual teh reng nen nia te hlei hlei khian han paih daih sela tha tur a nia, kang char char tur a nia. Nimahsela mak deuh maiin duh em em a a siam tha a ti em em. He leiah ber kher a rawn paih ringawt mai hi chu a va han ti mak tak e aw ti lo thei lo. Ka ngaihtuah nasa thin alawm. Nimahsela, chu tak chu Pathian ropui zia lo lana tur a ni tlat. Pathian remruat fin zia lo lana tur a ni tlat. Pathian leh Setana hi chu an han inhrechiang dun khawp mai a. Inhrechiang dun tak hi ni ringawt. Setana hian Pathian hi a hneh lova, a khawih thei lo tih a hria. A tih theih awm chhun chu Pathian rilru tih nat hi a ni mai. Nat taka Pathian rilru siam ni e. Chu tak chu Eden huanah khan a rawn ti hlawhtling ta chat ngei reng bawk a. Nimahsela, chu pawh chu. Pathianin a phal vang chauh a ni. Pathian hian mak deuh maiin Setana'n a rilru na tak a siam hi a phal tlat, a lo dodal miah lo mai te kha. Pathian rilzia leh finzia leh ropuizia lanna vek a ni. Khatiang ni lo sela chuan maw dik tak chuan tunah hian kei hian heng Pathian thu ropui tak tak hi YouTube ah hian ka rawn sawi dawn reng reng lo. Tin, nangni pawhin in ngaithla bawk hek lo vang. Chuvangin Pathianin Lucifer-a ni a paih lova he leiah ngei a rawn paih hi heng zawng zawng te hi Pathian remruatna fing lutuk vanga lo thleng vek an ni. Ni e, Setana hian Pathian a khawih thei lo, a hmangaih tak mihringte erawh chu min khawih thei a ni. Chu tak chu Setana'n Pathian a tihnat theihna thuk ber a ni bawk. Mihring, keini ho min khawih, a hmangaihte min khawih hi. Khatia Eden huana Pathian leh mihring an leng dun kha a thik satliah mai a ni lo. Chatuana chatuan thlenga Pathian leh mihring an leng dun kumkhua tur kha a thik hian a thik ngawih ngawih a. Lucifer-a kha, Setana kha a na vawng vawng a ni. Ka sawi tum chu Pathian leh Thlarau an leng dun tih lam ni lovin Pathian leh mihring an leng dun tih lam hi a ni zawk. Thlarau lam thil ka sawi lo, taksa lam thil ka rawn sawi nih hi. Thlarau chhandamna ka sawi ngai lo, kei chuan taksa tlanna ka sawi thin. Taksa tlanna ah kan luh dawn avangin taksa lam thil tunah pawh hian ka sawi a ngai ni. Tichuan, mihring leh Pathian Chatuana an leng dun tur chu Setana khan thikna men lovin a thik a, chuvangin plan tha tak a siam ta a, a ti hlawhtling ta ngei bawk a. Tichuan mihring chu a thi ta a, lei hi an chhe dawng a lo ni ta bawk a. Pathian rilruna tur zia kha sawi tawh ang khan kha thihna kha taksa thihna a ni. Kha taksa thihna khan vawiin thleng hian hringfa zawng zawng te hi min la fan chhuak zel a, kan thi kan thi ta nih hi. Chuvangin mihringin kan mamawh chu thih hnu piah lama thlarau chhandamna a ni ringawt lo. A tira kan neih sa nimahsela kan hloh tawh minung chatuan mi nihna neih let leh hi a ni. Chu chu thih hnu piah a Thlarau ngawr ngawr chhandamna a ni lo, mihring pumpui, taksa, thlarau leh rilru chhandamna, thihna laka ta chhandamna tluantling, thih leh theih tawh lohna, taksa tlanna, tlanna famkim, thaw lehna a ni. Chatuan atana taksa thaw lehna ngei chu. Eden huan bawhchhiatna avang khan Pathian thinlungah mihring hi kan thi lo nasa a nih hi. Adama bawhchhiat hnu ah hian heti fak kava Pathian hmangaihna nasa hian hmangaih tawp lovin min la um zui zel a, a fapa mal neih chhun min pe hial a ni. Pathian thinlung ah hian thi lo tak kan ni, kan taksa erawh chu a thi a thi si nih hi. Mihring a siam tirh khan thi leh turin a siam si lo, ama anpui ngeiin chatuan miin a siam a nih kha. Pathianin a siam tirh phat a mihringin chatuan nunna a neih thih theih lohna a neih let leh hma loh chuan Pathian rilru hi a dam dawn lo. Tin, Setana pawh hlawhtling inti takin a nui vur vur reng dawn. Chatuan nunna a tira min pek tawh sa kan hloh tawh kha Pathianin min pek let leh a tum a ni. Van thleng reng lama min seng chhoh daih a tum lo. Eden huanah min hruai kir leh a tum. Eden par mawi chul hnu kha tih vul leh a tum. Chumi awmzia chu Eden bawhchhiat hma nun dik tak kha min pek let leh a tum tlat a ni. Ropui tak a ni, ropui tak chu chu. Amaherawh chu hei tak hi ni, Setanan a hloh em em leh a huat em em, a duh loh em em chu ni. Pathianin ama siam ngei, ama tar ngei, a anpui a siam neih let leh hi Setana hian a phal thlawt lo. Nimahsela, Pathian chuan min nei let leh ngei ngei dawn, thih theih tawh lohna chatuan mi kha a tira nunna min pek kha min pe let leh ngei ngei dawn. Chu chu a ni ringawt. Pathian chatuan program hi Setana tan dan rual a ni lo. Eden huan nun, chatuan mi nun, thi thei lo nun, Pathian anpui a siam thih theih lohna mihringin kan hloh kha neih let leh theihna kawng khat chiah awm a, chu chu Isua Krista a ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, titu ngei kha. Tichuan kan hriat angin Kraws-a thihna leh Thaw leh na in min rawn chhan dam a, min rawn tlan ta a ni. Kan Lalpa Isua Krista chauh hi ropui rawh se. Kan Lalpa min chhan damna leh min tlanna kha thlarau a ni lo. Thlarauin a lo kal lo, taksa a lo kal a ni. Thlarau a khenbeh a ni lo, taksa a khenbeh a ni. Thlarauin a thi lo, taksa ngei a thi a ni. Thlarau a tho leh a ni lo, Taksa nge tho leh a ni. Thlarauin vanah a lawn lo, taksa nge van a lawn a ni. Thlarauin a lo kal leh dawn lo, taksa ngein he leiah hian a lal ram din turin a lo kal leh dawn a ni. Chu tak chu a ni. Thaw leh ni thlarau lam thil a ni lo va, taksa lam thil a ni. Adama thihna kha taksa thihna a ni a, a tho leh tawh lo. Nimahsela kan Lalpa erawh chu taksain a thi a, taksa angin a tho leh a ni. Kan tan chu tak chu taksa tlanna a ni. A chiang khawp mai. Tlanna famkim, chhandamna tluantling, chatuan nunna hi a rau riai ruai lo. Taksa tlanna a ni. Kan Lalpa Isua kha taksain a lo piang a, taksain rawng a bawl a, taksain mantir a ni a, taksain hmaisak a ni a, taksain a tuar a, Taksa in khen be a ni a, taksa in a thi a, taksa in phum a ni a, taksa in a tho leh a, taksa in vanah a lawn a, taksa vekin min chhandam tur leh leiah hian a lal ram chatun atan din turin a lo kal leh dawn. Hei hi taksa tlanna a ni. Hei hi thih theih tawh lohna chu a ni. Lal Isua chhandamna hi a rau miah lo. Chu tak chu ni, kan Lalpa thaw lehna kha taksa thaw lehna a ni a, thlarau thaw lehna a ni lo. Tin, taksa thaw lehna a nih zia chu Bible hian a sawi chiang khawp mai. Chanchin tha Luka ziak bung 24, chang 36 atanga chang 43 Mizo King James hi han chhiar lawk ila, ropui tak a ni. Chung thute chu an sawi lai mekin amah Isua ngei chu an zingah a lo ding a, an hnenah, In chungah thlamuan a awm rawh se, a ti a. Anni erawh chuan an rap a, an hlau em em a, thlarau hmuah an inngai a. Ani chuan an hnenah, Enga tinge in mang an? Engah nge in rilruah rinhlelhna a lo awm? Ka kut te, ka ke phah te hi en rawh u. Keimah ngei kha ka ni alawm. Min en chiang ula, min han khawih teh u. Thlarau chuan ruh leh taksa pawh a nei lo va, kei erawh chuan in hmuh angin ka neih si hi, a ti a ni. Chu thu a sawi zawh chuan a kut leh ke phah te chu an hnenah chuan a entir a. An lawm luat avanga an la awi loh che va mak an tih chhungin an hnenah, Hetah eng emaw ei tur in nei em? a ti a. Anni chuan sangha hem hmin hrang khat leh khawi thlar an pe a, chu chu a la a, an hmuh lai ngeiin a ei ta a. Eheu, hei hi a mak tlat, Luka sawi hi. Chhinchhiah tlat ang u aw. Kan Lalpa Isua kha a thaw leh hnu pawh khan a ril a la tram thei cheu a nih chu mawle. Ei leh in mamawh, ei leh bar mi, mihring pangai thlapin a tho leh a nih kha. Nimahsela mak deuh mai chu thihna a hneh tawh. A thi leh thei tawh lo. Aw, a thi leh thei tawh lo. Keini pawn kan thi leh thei tawh lo kan ti a nih chu. Amen. Hei tak hi nakina kan nihna tur chu a ni. Ei leh bar mi nimahsela thi leh thei tawh lo mihring kan ni tawh dawn. Chu chu a ni thaw lehna, kan Lalpa Isua Krista thaw lehna ngei chu. Rawm bungruk changkua hian enge a lo sawi? Krista chu mitthi zinga ta kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo a ti a ni. Hei tak hi kan ta tur a ni. A tana thi a tho leh a ni lo, kan tana thi a tho leh a ni. Kan tana tho leh a nih avang ngeiin Kha tho leh taksa thi thei tawh lo kha kan ta tur, kan chan tur atana min buatsaih sak a ni. Kan chhiar tak chanchin tha luka ziak bung 24, chang 36 atanga chang 43 bung leh chang zet hi zawng Bible thu ka hmuh zawng zawnga ropui ka tih ber a ni. Thihna hneh a kan Lalpa thaw lehna thu hi a ropui vawng vawng hi a ni ringawt. Khawimaw kan react zui hrim hrim teh ang hei hi chu ka duh ber mai a ni hei hi ka tui halna a ni. Kan Lalpa ka tho leh lo se, thaw lehna hi awm lo sela chuan chhandamna tluantling leh tlanna famkim hi kan chang dawn reng reng lo. Khawvel pawh hi chhandamin a awm bawk hek lo vang. Chuvangin thaw lehna hlut zia hi sawifiah zawh rual loh khawpa ropui leh thuk a ni. Thaw lehna thuthlung hei nge hi a ni taksa tlanna chu ni. He thaw lehna hi tlanna famkim kan chan tur chu a ni. He khawvela a len lai khan kan Lalpa Isua kha Pathian leh mihring famkim nihna nei kawp a ni a, a thaw leh hnuah pawh khan chu tho chu danglamna pakhat chiah erawh a nei. Chu chu mihring nihna famkim nena tho leh a nih hnu kha chuan thihna in a chungah thu reng reng a nei tawh lo. Thlanah khan thihna chu a hneh tawh miau avangin A thi leh thei tawh lo va ni. Chu chu ni, thaw lehna ah chuan kan thi leh thei tawh dawn lo kan tih kan ti ni. Kan ngaihdan, kan rin thu mai mai sawi kan ni lo. Bible sawi ngei, kan Lalpa Isua sawi ngei kan rin a, kan pawm avanga sawi chauh kan ni. Bible hian sawi lo se, kan Lalpa Isua hi tho leh lo se, kan thi leh thei tawh dawn lo kan ti ngai lo vang. Heng hi enga tinge he Kohhran upa Pu Dua hian A hriat reng reng loh mai le, a ropui teh lul nen. Kan thi leh thei tawh dawn lo tih chu a nih leh Bible chang khawi lai hian nge awm kan tih chuan chanchin tha Luka ziak bawk bung 20 chang 34 atanga chang 36 ah hian chiang takin kan Lalpa Isua sawi ngei kan hmu a ni. Chu chu han chhiar ila. Tin, Isua'n an hnenah. He khawvel mite hi nupui pasal an innei thin. Nimahsela, chu hun a tel tlakah leh mitthi zinga ta thaw lehna a tel tlaka an ruat apiangte chu nupui pasal an innei dawn tawh lo ve. Thih pawh an thi leh thei tawh dawn lo va ni. Vantirhkote tlukin an awm dawn si a. Thaw lehna fate a nih avangin Pathian fate an ni ang a ti ta kalh kalh mai a ni. A va han ropui tak em, a sawi chiang kalh kalh mai bawk si a. Pu Dua ang lo takin keini chuan Luka ziak hi kan ring bur mai a, kan Lalpa Isua sawi hi kan pawm bur mai ni. Chuvangin Zoram khawvar hun thawh lehna Pathian Lalramah chuan kan thi leh thei tawh dawn lo a ni kan ti a ni. Zoram khawvar hun thawh lehna Pathian Lalram tih te hi kawh thuhmun vek a ni kan tih kha. Mizo ni si Zoram khawvar han tih ve leh a bo leh hu thin atana hriat tur chu an hriat thiam loh chuan Zoram khawvar hi duh leh khawvel khawvar pawh lo ti mai rawh se, chatuan khawvar pawh lo ti mai rawh se. Kawh thuhmun vek a ni kan tih kha. A duhin Isua an ti a, a duhin Messi an ti a, Bible chang thenkhatah pawh Pathian beram no a tih laiin Bible chang thenkhat erawh chuan Juda hnama mi sakei bak nei a lo ti daih bawk si a, nihna inthlau lutuk. Beram no leh sakei bak nei thuhmun reng a sawi te chu kan ti ni mai thei, nimahsela Isua sawina vek tho a ni tlat. Chutiang chu ni mai, Zoram khawvar leh Pathian Lalram pawh hi. Aw le, chu thaw lehna chungchang chu Bible zirtirna atangin kan sawi tawk khat riah ngai phawt ila, kan Lalpa Isua sawi ang ngei khan thih pawh kan thi leh thei tawh dawn lo a ni. Kan Lalpa Isua thusawi hi Keini chuan kan ring lo thei lo. Tin, nupui pasal inneih pawh a awm tawh lo vang a, van tirhkote tlukin kan awm tawh dawn a nih chu. Tumah kan thi tawh lo vang. Tin, tumah an piang tawh bawk hek lo vang. A chhan chu nupui pasal inneih a awm tawh dawn loh miau avangin piang tur tumah an awm tawh lo. Chu chu thaw lehna chu a ni. Thaw lehna fate kan nih tawh dawn avangin Pathian fate kan ni ang. Tichuan, kumkhuain, chatuanin van tirhkohte angin kan awm tawh dawn a ni. Chuvangin van theng reng lama rau riai ruaia thlawh chhoh luah luah lam a ni lo. Chatuan nunna, thawh lehna, taksa tlanna hi he khawvela ringtuten kan chan tur a ni. Van theng reng lamah thawh lehna a awm ve lo. Thlarauva thawh leh in awmzia nei hek lo. Thawh lehna hi chu lei lam chan vek, taksa lam chan vek a ni. Kan thi leh thei tawh dawn lo, thihna hi awm tawh dawn lo, chu chu a ni tawp mai a ni. Tin, Korin thawn khatna bung sawmpanga chang 26 hian enge a sawi? Hmelma hnuhnung ber tih boral a awm tur chu thihna hi a ni tiin a inziak tlat a ni. Hetah hian a chiang lutuk. Thihna hi mihringte hmelma huatthla la awm ber Hmangaihte nena min inthentirtu a ni. Nimahsela chu kan hmelma chu thihna ngei chu kan Lalpa Isuan kan tan thlanah khan min hnehsak tawh avangin thihna hi a thi ve dawn. Thihna hi tih boralin a awm dawn. Thihna hi he leia a awm tawh lo hun a la thleng dawn. Chu chu a ni. Korinth thawn khat bung 15 chang 26 ah hmelma hnuhnung ber tih boral a awm tur chu thihna hi a ni tih chiang taka kan hmuh a ni. Pathian thu hi a daw ngai lo, a daw thei hek lo. Tin, thupuan bung 21, chang khat atanga chang li hi han en ila, hetah hian Pathian thu ropui lutuk kan hmu leh a ni. Mizo King James Version ngei mai hi kan chhiar ang e. Hei le, van thar leh lei thar chu ka hmu ta e. Van hmasa leh lei hmasa te chu an boral daih tawh a, tuifin riat pawh awm tawh lo. Kei, Johana hian, khawpui thianghlim, Jerusalem thar, A pasal hmuh atana mawi taka mo a inchei ang mai hian Pathian hnen a mi van ata lo chhuk chu ka hmu a. Van atanga aw ring tak chuan heti hian a ti a, Ngai teh, Pathian chenna in chu mihringte hnenah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang. Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng Pathianin a hruhul tawh ang. Thihna a awm tawh lovang a, lungngaihna te, ṭahna te a awm tawh hek lovang. Natna reng reng a awm tawh lovang a, thil hmasa te chu a ral tawh si a, tih a ni. A va han ropui ṭhin tak em kan Pathian thu hi chu. Thupuana kan hmuh, lungngaihna, ṭahna, natna leh thihna an awm tawh lohna hmun tur a sawi hi van theng reng lam a ni lo. He leiah He khawvelah ngei hian a ni. Chu chu thupuan bung 21 hian a sawi chiang em em a ni. Thai rual a ni lo. Thupuan bung 21 hian lei thar a sawi a. Tichuan chu lei tharah chuan van atangin Pathian hnena mi Jerusalem thar chu a lo chhuk a nih chu mawle. Tichuan he leiah ngei hian mihringte hnenah mihringte zingah Pathian chenna in chu a lo awm ta nih chu. Pathian chenna lei thar a nih tawh dawn avangin lungngaihna, Ṭahna, natna leh thihna an awm dawn tawh lo tih Bible hian a sawi chiang em em a ni. Ropui tak a ni. Chuvangin chu ramah chuan, chu hunah chuan kan thi leh thei tawh dawn lo va ni kan ti a ni. Sawi tawh ang khan hei hi kan phuah chawp a ni lo. Bible-in a lo sawi kur ngiai nguai vang zawk a ni. Bible hian sawi lo se kan thi leh tawh lo vang kan ti bik hauh lo vang. Amaherawhchu, chu thih leh theih tawh loh hun chu Tunah kan ti lo, vawiinah kan ti lo, nakinah, hun tharah, lei tharah, Zoram khawvar hunah thaw lehnaah Pathian Lalram a lo thlen hunah kan ti zawk a ni. Awle, ropui ka tih lai ber chu tunah hian ka rawn sawi dawn a ni. A zirtirte hnena kan Lalpa Isua a rawn inlar khan, Bible changa kan hmuh ang khan, Thlarau emaw an ti a, an hlau em em a nih kha. Nimahsela thlarau a inlar a ni si lo va, tisa taksa nge inlar, mihring a inlar a ni. Chuvang tak chuan an lo hlauh em em lai khan Isua erawh chuan, Min en chiang ula, min han khawih teh u. Thlarau chuan ruh leh taksa pawh a nei lo va. Kei erawh chuan in hmuh angin ka neih si hi, a ti a nih kha. Tin, kan Lalpa kha thlarau a tho leh ni lovin, thlarau a inlar ni lovin, taksa, mihring taksa nge tho leh a, taksa inlar a ni tih kan hriat chian theihna em em chu a ril a ṭam tlat mai kha a ni. A mak khawp mai. A ril a ṭam a, tichuan a zirtirte hnenah, Naute u, hetah eng emaw eitur in nei em tiin eitur a dil a nih kha. Tichuan an nin Sangha hem hmin hrang khat leh khawi thlar an pe a, chu chu a la a, an hmuh lai ngeiin an hmaah ngei a ei a nih kha. Hei tak hi helai thu hian ka chhungril hi a fan ngawih ngawih thin a, ka hnuk hi a ti ulh thin. Tum khat phei chu ka chhiar lai ngei hian ka mittui hi a tla hial tawh. A ropui hi ka ti lut tuk a ni. A thaw leh hnua a ril a ṭam tlat mai lai tak kha a makna leh a ropuina leh a thil tih theihna chu a ni ta a ni. A zirtirte hmaah ngei, an hmuhah ngei sangha hem hmin a ei kherna chhan hi ngun takin in ngaihtuah tawh ngai em? Mihring nihna famkim nen, mihring nihna dik tak nena tho leh a nihzia lantir a duh a ni. Thaw lehna hi thlarau lam thil ni lovin taksa lam thil a ni. Rilṭam thei, ei tur mamawh, ei leh bar mi ni chung renga nimahsela thi leh thei tawh si lo nun hi taksa tlanna chu a ni. A va han ropui tak em! Thlan atangin kan Lalpa chu thihna hnehin taksa ngeiin a lo tho leh a, chu tho leh taksa ngei chuan rilṭamin ei tur a lam a, a zirtirte hmaah an hmuh lai ngeiin a ei ta nih kha. Rilṭam hria, ei leh bar mi ei leh in mamawh nimahse Thihna chuan a chungah engmah reng a ti thei tawh si lo, thihna chu a hneh tawh a ni. Chu chu nang leh kei a chan tur min tlanna chu ni. He taksa tlanna hlut zia leh ropui zia hi in ngaihtuah ngai em? Kan Lalpa Isua chhandamna leh tlanna hi maw van theng reng lama thlawh chhoh lam a ni lo, taksa tlanna a ni, chatuan atan. Chu chu chatuan nunna tak tak, chatuan nunna dik tak chu a ni. Keini pawh thaw leh hunah chuan kan Lalpa Isua chatuan nunna thih theih tawh lohna min lo buatsaih sak ngei chu kan chang tawh ang a. Thihna reng reng tem tawh lovin chatuanin Jerusalem thar, lei tharah chuan kan cheng tawh ang. Kan Lalpan min tiam ang ngeiin lei hi kan ro chung tawh dawn a ni. A thaw leh hnua a rilṭam ang chiah khan ei leh bar mi rilṭam thei ei leh in mamawhin nimahsela thi leh thei tawh si lovin natna leh lungaihna reng reng pawh hre tawh lovin chatuanin taksa in kan awm tawh dawn a ni. Chhandamna leh tlanna hi a rau riai ruai lo kan tih kha. A nuamin a va han ropui dawn tak em. Chu tak chu a ni, i Lalram lo thleng rawh se, i duh zawng vana an tih angin leia min ti rawh se tia kan dil tluk tluk peka kan awm hun tur chu Pathian Lalram lo thlen hunah chuan thihna in hmun a chang thei tawh dawn lo. Thihna ngei pawh hi a thi ve tawh zawk dawn a ni. Thih theih tawh loh zet chu a pui bawk a, i react chhung pawn hun a duh lo thei lo a ni. A ngaihnawm bawk a, sawi chhunzawm zel ang u aw. Thi thei tawh lo nun taksa tlanna thawh lehna hi ka nghahhlelh ber mai leh ka tuipui ber mai a ni bawk a. He subject ah kher kher hi chuan khat liam thei pap pap tak ka ni. Van thleng reng lama rau riai ruai thlawh chho luah luah erawh chu ka tum thak lo kei chu. Tin, he thih theih tawh lohna, thawh lehna, taksa tlanna kan tih bawk hi Jentail tirhkoh Paula pawh khan a lo hmu ve kiau a ni. Chu chu Rom bung riat chang 23 ah kan hmu a, heti hian a sawi a nih kha. Chu chang a ni lo, keini ngei pawh Thlarau hmahruai neitute hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh. Kan rilruin kan rum bawk si tiin a lo sawi daih tawh a ni. Taksa tlanna hi a ni pawh khan a lo nghakhlel tak zet zet a nih kha. Thlarau chhandamna a ti lo, taksa tlanna a ti zawk a nih kha. A va mawi em! Keini pawh kan taksa tlanna chu nghakhlel em emin kan rum vawng vawng a ni. Kan Lalpa Isua ngeiin a a thaw lehna kal tlanga min lo buatsaih sak diam tawh. Natna leh thihna reng rengin an khawih phak tawh loh. Taksa kan neih hun tur aia nghahhlelh hi kei chuan ka nei lo. Taksa na thei tawh lo. Taksa thi thei tawh lo. Chhandamna tluantling tlanna famkimah kan a lut dawn si a. Tin hei mai hi ni lo, Korin thawn khat bung 15 chang 53 ah hei hi kan hmu leh bawk a. He tawih thei hian tawih theih lohna a sin tur a ni. He thi thei pawh hian thih theih lohna a sin bawk tur a ni, a ti a ni. Heng te pawh hi thih theih tawh lohna sermon vek an ni. Pui tak a ni, pui tak. He kan taksa tawih thei hi tawih thei tawh lova thuamin a awm dawn. He kan taksa thi thei hi thih theih tawh lohna thuamin a awm dawn. Chu tak chu a ni, Korin thawnkhat bung 15 chang 53 hian min hrilh ni. Taksa tawih thei tawh lo. Taksa thi thei tawh lo chu kan la nei dawn tih hi Bible hian min hrilh chiang em mai. Rin loh rual a ni lo, awi loh chi a ni lo. Bible sawi ngei hi chu heng Bible thu ropui lutuk te hi Pu Duha hian man fuh ve hlauh se ka va han duhsak tak em. Tin, hetiang bawk hi hmanlai kan hnam zawlnei ropui, zawlnei Saikhuma pawh khan a lo puang tawh bawk a ni. A thih hma lawk khan Shillong-ah a zu kal ve a, A lo haw leh chu Darzo khua a chet tlatna ber in pakhatah a inkhawm bang chu a lut a. Shillong a kal khan thla a lo la ve ngei a ni. Chu a thlalak Bible kar a zeh chu a phawrh a. Khatih laia nula ve tan ek ek tawh Pi Lianchhumi hnenah chuan, Enteh, Mami ka thlalak hi ka na lem a ti a ni. Pi Lianchhumi chuan an en vang vang a, E ka pa, hei i thlalak chu tlangval ang mai lo mawle ni leh lo te a ni. Chuan Zawlnei Saikhuma chuan a thlalak chu lak let leh pahin Bible kar a zep a, chumi pah chuan, E Mami, chu ramah chuan maw kan pangti te hi nausen pangti ang maiin siam tharin a awm leh vek dawn alawm, a ti ta a ni. A va han ropui tak. Zawlnei Saikhuma khan thaw lehna hun he taksa tlanna lo thleng tur hi a lo hmu chiang khawp mai, chiang tak a ni. Kan pangti te hi nausen pangti ang maiin siam tharin a awm leh vek dawn alawm. Zawlnei Saikhuma sawi hi siam thar lehna lo thleng tur Engkim siam thar lehna hun a ni. Thupuan bung 21 changa ah chuan Lal thut phah a thu chuan, Ngai teh thil engkim ka siam thar e, a ti a. Tin, ziak rawh, heng thu hi a rinawmin a dik si a, a ti a, tih hi kan hmu bawk a ni. Engkim mai hi siam tharin an awm leh vek dawn. A ṭhing rin a hlui siam ṭhat repair a ni lo. A thar diai siam thar vek a nih chu. Kan rochun tur pawh chu lei thar a ni. Chutah chuan kan pangti te pawh hi nausen pangti ang maiin siam tharin a awm leh vek dawn a nih chu. Phar dam thei lo, Naamana Jordan luiah zawl nei Elisa thu awia a va inbual pawh khan a phar zawng zawng kha nausen pangti ang maiin a awm a, a lo thianghlim a, a lo dam leh vek a nih kha. He ram lo thleng tur hi a pui dawn, a bawn turu dawn hi a ni tawp. Tirhkoh Paula'n he tawih thei hian tawih thei lohna a sin tur a ni a, he thi thei pawh hian thih thei lohna a sin bawk tur a ni a tih leh Zawlnei Saikhuma'n e chu ramah chuan maw kan pangti te hi nausen pangti ang maiin siam tharin a awm leh vek dawn alawm a tih te hi thuhmun reng an ni. Thawhlehna thuthlung Taksa tlanna a ni an sawi hi. Heng mi ropui pahnih hian heng te hi Pu Duha hian ring ve sela, pawm ve sela ka va han duhsak tak em, a thlarau tan pawh malsawmna a ni ngei dawn si a. Kha Adama nihna original ngei ni mahsela bawhchhiatna avanga kan hloh tawh, kan chan tawh Thih theih loh nun kha a ni. Kan Lalpa Isua thaw lehna hian min neihtir leh tur chu, min pek let leh tur chu. Mihring famkim, ei leh bar mi, ei leh in mamawh, nimahsela thi thei si lo nun chu. Aw le tikhan thaw lehna taksa tlanna ropui zia chu kan man em? Kan Lalpa khan thaw lehna nun chu min lo buatsaih sak zo vek tawh a, chu tak chu chhandamna tluantling taksa tlanna, tlanna famkim chu a ni. Chu tak chu ni, thi pawh an thi leh thei tawh dawn lo a ni kan Lalpa Isuan a tih kha ni. Kan thi leh thei tawh lohna tur chu khi ti lamah van theng reng lamah a ni lo, leiah ngei hian a ni. Isua pawh kha vanah han tho leh lo, leiah hian a lawm a tho leh. Chu chu a ni, amah kan Lalpa Isua vekin lei hi an la ro chung ang a tih chu ni. Tin, hei hi thlarau lam sawina a ni lo va, taksa mihring lam sawina a ni. Bible-ah hian maw a chiang em em a ni ti khan kan thi leh thei tawh dawn lo an ti tih mai mai. Kohhran upa tana lo buai phah chi a ni lo em mai. Harh sela chuan Amah zawk hian pulpit tlangah sermon dup dup tur zawk a ni asin. Pu Duha hian thaw lehna hi ringtu nun vawr tawp a ni tih te hi a hre pha reng reng lo. A beram te chu an va han ngaihtuah awm dawn tak em? Khawi ram tak inhruai thleng ang maw? Chuvangin heng thu kan react naah hian Pu Duha hi Pathian lamah rinna ah thlarau ah Kan Lalpa Isua Krista thaw lehnaah hian lo harh phah se ka ti tak zet a ni, ka duhsak tak zet a ni. Awle, tuna kan khel mek thih leh theih tawh loh nun hi chatuan nunna chu a ni a, thih hnu piah lama van theng reng lama rau riai ruai thlawh chho luah luah a chan tum chi ni lo. Chutiang zirtirna chu Bible-ah hian a awm reng reng lo. A awm chhun awm ang ber lang pawh chhum zinga Lalpa han hmuh hi ni mai a. Chu lah chu leia a lal ram din tura a lo kal hunah a ni. Mi kan hmuah reng rengin kan mi hmuah chu a lo kalna lamah kan kirpui leh ngai em ni? A lo hmuaktu keimahni lamah kan mi hmuah chu kan hruai haw thin zawk a ni lawm ni? Lengpui Airport ah mi kan hmuah reng rengin an rawn thlawhna ram lamah min kirpui ngai lo. Aizawl lamah emaw, kan awmna lamah emaw kan hawnpui vang vang thin a ni lawm ni? Chuvangin kan Lalpa kan lo hmuh hunah pawh van theng reng lamah min seng chho dawn reng reng lo. He leiah, he khawvelah ngei hian chatuan atana a Lalram a rawn din tawh dawn zawk avanga lo hmuak kan ni dawn. Leia mite hian kan lo welcome em em tur hi a ni ringawt. Van theng reng lama rau riai ruai kan thlawh chhoh duak te chuan a hmasa lama kan sawi zawng zawng Bible bung leh chang zawng zawng te kha dawtah kan chantir vek dawn tiin a ni asin. I Lalram lo thleng rawh se tih hian awmzia pakhat mah a nei lo bawk ang. Tin Pathian duh zawng vana ti turin kan tawngtai ngai lo. Chutiang chuan tawngtai rawh u pawh min ti hek lo. I duh zawng vana an tih angin leia min ti rawh se tiin min tawngtai tir zawk a ni lawm ni. Pathian duh zawng hi vana han ti tur kan ni lo. Van tirhko te leh angel te, van mipui ten vanah Pathian duh zawng chu ti mai rawh se. Keini erawh chuan min zirtir ang takin vana chutianga a duh zawng an ti ang chuan leiah hian kan ti ve zawk ang. Chu zawk chu ni Pathian thutak chu. Van ram a awm a, khawvel a awm a. Van ram a awm ten Pathian duhzawng an ti ang. Lei a awm ten Pathian duhzawng kan ti bawk ang. Hnuai leng ni si, chung leng nih phet tum tur a ni lo. Min siam danah leh min dahna hmunah hian lungawi mai tur. Psalm 150 na chang 60 ah hian Pathian thu in Van khi Lalpa van a ni a, leilung erawh hi chu mihring faten hnenah a pek a ni a ti mawlh mawlh a. Min pek a awm duh lova, van thleng reng lama thlawh chhoh daih tum phet reng te hi thlarau pian sualna a ni. Rinna kal sual a ni. Pathianin min siam danah leh min dah dan ang zela lungawi taka awm mai hi a tawk. Leia mi kan ni, van mi han nih kher tum tur a ni lo. Vainu chuan sari leh vaikhuangsei nen Pathian fak mai rawh se. Mizo te pawhin Pathian min pek kan hnam zai leh kan hnam lamin amah fak mai tur sap style copy kher a tul lo. Pathian hian Mizo tawng a thiam. Inti changkang taka Pathian kan biakna a sap tawng rawlh rawlh kher hi a tul lo. Zo tawng hi maw Pathianin a thiam lutuk. Duh leh sap tawng chuan sap hovin Pathian chu bia ang hmiang. Chutiang chu ni mai. Vanah Pathian duh zawng ti rawh se, leiah pawh keinin kan ti bawk ang. Chu chu ni mai. Ezekiel-a bung khatah inlahna ropui tak kan hmu a ni. Kebar lui kamah Zawlnei Ezekiel-a khan Pathian inlahna ropui tak a hmu a. Kha kha tuna kan react-ah hian a pawimawh khawp mai. Kebar lui kamah Zawlnei Ezekiel-a khan Pathian inlarna a hmu a ni. Thlipui lo thawk mup mup karah kawl a phe zawr zawr a, a chhung atang chuan thil nung pali an lo chhuak a. Thil nung te chu an kal zawngin inher chuang lovin hma lam zawng vekin an kal tlat mai a ni. A mak khawp mai kha inlarna kha. An hmel lan dan chu mihring hmel ang an pu theuh a, ding lamah sakei bak nei hmel ang, vei lamah bawngpa hmel ang a ni a, mupui hmel ang an pu theuh bawk a, mahni hmazawn theuhah an kal mai a, thlarauin kal tur a tihna apiangah inher lovin Hma zawngin an kal mai a ni. Mak tak a ni. An che sawn chuan inher lovin anmahni zawnah theuh eng zawng pawhin an che sawn thei a ni. Thil nung ho chu an che sawn chuan an ke te chu an sirah an kal ve zel a. Thil nung te chu lei atanga chawi kan an nih chuan tawlai lir te pawh chu chawi kanin an awm ve zel a. Thlarau kal duhna piangah an kal zel a. Chutah chuan thlarau pawh chu a kal ve zel a. Thil nungte thlarau chu kekual chhunga awm avangin tawlai lir ke te nen chuan a ruala chawikanin an awm thin a ni. Chung ho an kal chuan anni pawh an kal ve zel a, an din leh an ding ve zel a. Lei atanga chawikan an nih chuan a rualin tawlai lir ke te pawh chu chawikanin an awm ve zel a. Thil nungte thlarau chu kekual chhungah chuan an awm tlat a ni. Zawlnei Ezekiel-a inlarna ah hian a chiang khawp mai. Thil nung palite chet ang ang chuan tawlai lirte chu an che ve zel a, an kal ve zel a, an din leh an ding ve a, chawikan a nih leh chawikan an lo ni ve zel a. A chhan chu tawlai lir ke kual chhungah thil nungte thlarau chu a awm tlat vang a ni. Tichuan thlarau thu thuin an awm vek a ni. Awle, thil nung palite leh tawlai lir ke kualte chu thlarauva an inzawm tlat angin Vana mite leh leia mite hi kan inzawm tlat dawn, thlaravin. Chungleng leh hnuaileng kan ni. Chungleng chu chunglamah awm mai rawh se. Hnuaileng pawh hnuailengah kan awm mai ang, hnuai lamah kan awm mai ang. Tichuan thil nung palite leh tawla lir ke kualte chu thlarau thu thua an awm angin vana mite leh leia mite hi Pathian thu thuin kan awm dawn a ni. Chu tak chu a ni Pathian chatuan program chu a ni. Chatuanin vanah Pathianin ro a rel ang. Leiah pawh hian Pathianin chatuanin ro a rel bawk ang. Van khi a siam a ni a, a ta a ni a, lei pawh hi a siam a ni, a ta a ni. Vanah a lal ber ang a, leiah pawh hian a lal ber bawk ang, chatuana chatuan thlengin. Chu zawk chu a ni Pathian chatuan program chu ni. Ezekiela inlarna hmua thil nung palite leh tawlalir ke kualte hi Kan tlang au mek Zoram thuthlung, Zoram khawvar nena inthlunzawm vek an ni. Pathian Lalram chanchin tha a ni. Lei leh van inzawmna thuthlung a ni kan tlang au hi. I duh zawng vana an tih angin lei a min ti rawh se tih hi a ni. Van theng rengah thlarau a thawh lehna a awm lo. Leiah vek, taksa ah vek a ni. Kan sawi tawh ang khan nunna bul leh thihna bul chu Genesis ah a intan a nih kha. Tuna kan khel lai, kan react lai, kan Lalpa thaw lehna nun chiah hi Eden huana Adama nun kha a ni. Adama, mihring, Pathian anpui a siam, chatuan mi, mihring dik tak, nimahsela thi thei lo kha rilṭam thei a ni tlat. Ei leh bar mi ei leh in mamawh a ni. Chuvangin, Pathianin Eden huana thei rah tinreng kha a chhia leh a ṭha hriatna thing rah tih chauh lo kha chu a ei atan a pe vek a nih kha. Chatuan mi Pathian anpuia nung reng tura siam Adama khan ei tur a mamawh tlat, thi thei lo mahse a ril a tram thei tlat. Awle, kha kan nihna original ngei maiah khan a ni, kan Lalpa Isua thaw lehna, taksa tlanna hian min dah let leh dawn ni. A ropui tur zia hi a sawi a sawi fiah rual chi a ni lo, chan fiah chi a ni. Nakinah a tak taka kan chan hunah a ropui zia chu kan fiah chauh ang. Eden par mawi chul hnu ti vul leh turin Eden huan nunah khan kan kir leh ngei ngei dawn a ni. Awle, tikhan Pu Dua thusawi te chu react duh tawk phawt ila a chhan chu ka khat liam ropui mai sia maw, a rei tawh mai sia, ka duh tawk dawn, ka thlan a tla phung mai. Tunah chuan Pathian hmangaihna ropui tak leh a chhandamna ropui tak kan chan hi a hlu em mai a, chung thu chu a hmawr bawk nan kan hmang dawn a ni. Tichuan kan duh tawk dawn nia. Mizote hi ti ila, khawvela Kristian tam tak te pawh hian khawvel hi tawp tur, boral vek turin kan ring a ni. Indona te a lo awm ang a, lir te a nghing ang a, hri te a leng ang a, tram te a thla ang. Tichuan khawvel hi awmna tlak lovin a chhe vek anga a boral ang. Tichuan ringtute chu vanah chatuanin kan awm reng tawh ang tih hi Kristian nawlpui rin dan a ni. Nimahsela hei hi rinna dik lo, Bible zirtirna nen pawh a inmil miah lo an ni. Chu chu nichina kan Bible bung leh chang rawn tarlan atang te khan a chiang em em a ni. Khawvel hi boral tura kan lo ngai ve ringawt mai hi chu kan tisual chhia va ni. Khawvel hi a boral dawn lo, a tawp dawn lo. Boral tur leh tawp tur chu van hmasa leh lei hmasa hi a ni. Tichuan van thar leh lei thar a lo lang ang. Chu chu nichinah Isaia, Petera thupuan ziakah khan chiang tak takin kan chhiar tawh a nih kha. Kan rin dan ang mai mai a, khawvel hi a boral a nih chuan chanchin tha Johana ziak bung thum chang 60 leh chang 70 hi delete hmiah a ngai ang. Tin, nichina Bible bung leh chang tam tak kan rawn tarlan zawng zawng pawh kha delete vek an ngai ang. Eng pawh ni se, Bible bung leh chang pawimawh lutuk kan tet laia Bible chang ropui ber ti hial an sawi thin. Pathian hmangaihna leh chhandamna thu ropui em em inziahna. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 60 leh chang 70 hi i han chhiar lawk teh ang. Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova, chatuana nunna an neih zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fapa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avang an dam theih nan a tir a ni zawk e, tih a ni. He Pathian thu hian khawvel hi Pathianin a ti boral dawn lova, a chhandam dawn zawk a ni tih a sawi chiang em em a ni. He hmangaihna thu ropui tak hian Thlarau chhandamna thu a sawi lo. Khawvel chhandamna thu a ni a sawi zawk ni. Pathian chuan a thil siam tinreng te chu a en a, tha a ti em em a ni tih hi Genesis ah kan hmu a ni. Engvang in nge chunga thil siam a duh em em, tha a ti em em te chu Evi leh Adama te bawhchhiat vang mai mai a a tih boral vek ang ni. Tih boral a hnekin chhandam turin bawhchhiat hma a dinhmun ngaiah chiah khan khawvel hi a awm leh theihna turin A fapa mal neih chhun min pe zawk a ni. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fapa khawvelah a tir lo tiin kan Lalpa Isua'n a sawi mawlh mawlh chung leh khawvel chhandam turin a lo kal a ni tih a sawi mawlh mawlh chung hian engati nge khawvel hi boral tura an rin theih? Bible-a kan Lalpa Isua sawi hi dik tak chuan khawvela Kristian tam tak hian an awih hlawl lo tihna a ni. Mak tak a ni mak tak. Setana hian an thluak a suk sak zo tawh a nih hi. Tin, Chanchin Tha Johana ziak bung 12 chang 47 ah kan Lalpa Isua bawkin chiang takin heti hian a sawi kan hmu leh a, Khawvel thiam loh chantir tura lo kal ka ni lova, khawvel chhanhim tura lo kal ka ni zawk si a, a ti leh a ni. Kan Lalpa Isua hian khawvel hi thiam loh a chantir dawn lova, a ti boral dawn lova, a ti chhe dawn lo. Chhandam tura lo kal a ni zawk tih te hi a sawi chiang em em a. Bible ah heti khawp a chiang hian kan hmu a ni. Enga tinge heng thu ropui tak tak te hi Pastor te leh Speaker tam tak hian an sawi ngai reng reng loh? Enga tinge pulpit ah an sermon ngai loh? Kan Lalpa Isuan a sawi dan ang leh min zirtir chhuah a tum leh min hmuhtir tum ang hian a kawh ang hian enga tinge Pastor leh Speaker tam tak hian heng te hi an sawi ngai reng reng loh? Setana hian an thluak a suk sak zo tawh em ni? Enga tinge khi lampang ringawt khi mipuite an kawh hmuh? Enga tinge van theng reng ringawt an kawh hmuh? Chhandamna tak tak khawvel chhandamna hi enga tinge an kawh hmuh ngai lo heng ho hian? Kan Lalpa Isua ngei in chiang em em in khawvel thiam loh chantir tura lo kal ka ni lova, khawvel chhan him tura lo kal ka ni zawk si a, a ti mawlh mawlh chunga enga tinge a zirtir ina a tum tak kawh hmuh lova thu dang an zirtir thin, an kawh hmuh thin. He khawvel chhandamna, khawvel thiam chantirna, taksa tlanna, mihring chhandamna tak tak lai hi heti khawpa thu ropui hi engati nge pulpit ah an sawi ngai loh? Engati nge mipuite hi an zirtir ngai loh? A mak tawp khawk a ni. Zirtir a hnekin khawvel hi boral turin, chhe vek turin, ringtute chu van theng reng lama thlawk chho turin an zirtir zawk that a ni. Dik tak chuan hei mak hi ka ti em em mai hi. Ka nupui hnenah pawhin ka sawi ka sawi mai a ni. A va han mak tak. Bible ah tikhawpa ching hian a inziak a, an hmu thei reng reng lo, an mit hi a del tlat a ni. Hei hi Setana bumna dik tak a ni, Setana bumna. Chu Setana bumna chu, Setanan an mit a tih del sakna chu Chanchin Tha Johana ziakah hian chiang takin kan hmu a, i han chhiar lawk thei ang u. Chanchin Tha Johana ziak bung sawm chang sawmah hian tinge tih kha, Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan a lo kal ka ni. Kan Lalpa Isua'n a ti a nih kha. Kan Lalpa sawi ang ngei hian Setana chu Pathian ta ru turin, Pathian ta tihlum turin, Pathian ta tichhe turin a lo kal a ni. Eden huan atanga vawiin thleng hian, Mizoram thleng hian Eden huan atang khan a la rawn kal zel a nih hi. Pathian ta reng reng chu ruksaka tihluma tichhe tura lo kal a ni. A tum chu Pathian rilru tihnat a ni kan tih kha. Khawvel hi chhe vek se, boral vek se, tunge lawm ber ang? Chu chu in ngaihtuah ngai em? Khawvel hi boral vek se la chuan maw a lawm ber tur chu? Setana hi ni. Setana ngei mai hi a lawm tawp khawk dawn. Keini lo rin ve ang mai mai hian khawvel hi chhe vek se, boral vek se la chuan a lawm ber tur chu Setana hi ni. Ka sawi nawn leh dawn. Keini lo rin ve ang mai mai hian khawvel hi chhe vek se, boral vek se la chuan a lawm ber tur chu Setana ngei mai hi a ni. Yes! Ka duh ka hmu ta! Khawvel a boral ta! Khawvel awm ta law ve ti ang. Hlim em em in Setana hi a zuang tur tur ang a, a lam tur tur ang. A duh dan chiah in a duh thusam a thleng a ni mai. Tin, he indona ah hian Setana hian hnehna a chang tiin a ni chiah bawk ang. Khawvel hi a boral chuan. Kan Lalpa Isua hi a mission ah a hlawhchham tihna a ni. Khawvel a chhandam thei lova, Setana a hneh lo tihna a ni. Chu tak chu a ni, kan ngaihtuah ngai chu ni. In ngaihtuah ngai em? Nimahsela Setana hi maw he indona ah hian a chak dawn reng reng lo. Khawvel hi a duh danin a boral dawn lo. Kan Lalpa Isua'n thihna leh thawhlehna hmangin khawvel hi a chhandam daih tawh. Khawvel hi a boral dawn lo. Chatuanin a awm reng dawn. Kan Lalpa Isua ngeina chhandama a Lalram a rawn din dawn bawk a ni. Setana erawh chu van ata paihthlak a nih ang chiah khan Mei leh ka dil ah chatuan a hrem turin khawvel ata hi paih chhuah a ni leh bawk ang. Tichuan, Setana leh sual awm tawh lohna, natna leh thihna awm tawh lohna khawvel thar, lei thar chu kan Lalpa Isua'n min tiam ang ngeiin chatuan atan kan ro chung tawh dawn a ni. Heng zawng zawng kan sawi zawng zawng te hi Lalram chanchin tha a ni. Khang Bible thu ropui tak tak te kha Kohhranah leh Gospel Camping ah hian an inzirtir ngai lo. A chhan chu Kan Kristian danpui rauh hi a let ling tlat a. Kan Lalpa Isua'n khawvel rawn luh chilh a, chhandam tura khawvel a rawn hmachhawn ang khan khawvel hmachhawn tur kan ni. Khawvel hmachhawn zawnga Kristian tur kan ni. Nimahsela, khawvel hnuchhawn zawngin kan Kristian tlat rawva chian ngaihna a awm lo. Chuvangin thaw lehna nun pawh hi enge a nih chiah pawh kan hrek lo. Enge Lalram chanchin tha tih te hi kan chiang reng reng lo. Khawngaihna thuthlungah kan uai ngawih ngawih ringawt mai a, kan rau em em a, kan sakhawmi em em a, chu zawng chu a ni mai. Lei hi ka khualzinna ram a ni. Khawvelah hian mikhual ka ni ka ti ve ngai reng reng lo. Leia khualzin zawk chu Setana hi a ni tih ka chiang ngawih ngawih. He leia kan mikhual khual chhe ber Setana hi paih chhuahin a la awm dawn. Meidil ah chatuan a hrem turin paih luh a la ni dawn tih hi ka chiang em em ringawt mai ni. Lei a paih thlak, lei a khualzin chu Setana a nih laia a ram neitu zawkina leiah hian khualzin mai ka ni. Lo tih dur dur te chu a chian loh thlak em mai, a nih hian a ni lo reng reng. Psalm 115 chang 60 in min hrilh kan sawi tawh ang khan Pathianin lei hi mihring fate min pek a ni. Chuvangin kei chu leiah hian mikhual ka ni ve lo. Ka kum hlunna tur a ni tih hi ka chiang lutuk. Thi mah ila, phumin awm mah ila, ka taksai tawih ral vek mah se, thihna hnehin ka Lalpa hian min kai tho leh dawn. Tichuan ka thaw leh hunah chatuan atan taksa thar nen lei thar hi ka ro chung tawh dawn a ni tih hi ka Lalpan min hrilh chiang em asin. Bible hian min hrilh chiang em asin. Chu chu ka chiang ngawih ngawih. Chuvangin Jentail thuthlung suang tuahna hi tak tak emaw tia van thleng reng lama rau riai ruai thlawh chho luah luah tih vel mai mai hi ka tum ve lo. Pathian Lalramah ka chiang, Lalram chanchin tha ka chiang, chhandamna tluantling hi enge a nih, tlanna famkim hi enge a nih, thawhlehna taksa tlanna hi enge a nih, Sin thuah nun hi enge a ni tih hi Bible zarah ka chiang lutuk. Chuvangin van theng reng lam khian min hip mawlh lo. Pathian fak leh chawimawiin van lamah chuan chatuanin van tirhko ho te awm rawh se. Keini erawh chu vana an tih angin leiah hian Pathian duhzawng ti tur kan ni. Sawi tawh ang khan Zoram khawvar hun Pathian Lalram lo thleng tur, i Lalram lo thleng rawh se kan tih hi Utopia chung lam daih a awm, Pathian Lalram, ram thianghlim a ni. Pathian Lalram chu engkim za ah za that famkimna sawisel bo a ni. Pathian Lalramah chuan natna leh thihna a awm thei tawh lo, sual reng reng pawh a awm thei tawh lo. Chu Pathian Lalram chu lawm, i Lalram lo thleng rawh se kan tih thin. Kan nghahhlelh em em Zoram khawvar Jerusalem thar Krista Lalram kan tih bawk chu ni. Awle, hetiang lam react tur kan nei hi a lawmawm khawp mai a, kulh pawn monitoring kan thawh hnuah he Lalram chanchin hra hi kan vawi khat react na niin ka hria a, a lawmawm em a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Sawi tur hi a tam a, a awm zel a, a awm belh zel dawn bawk a, tum aiin kan rei dawn tlat, chhunzawm tur lah a la tam a, a inkah pup chaw chho zut zel mai bawk si a. Chuvangin break rah thut loh chuan kan tawp thei dawn lo, duh tawk rih phawt mai ang u aw. A tul dan a zirin kan la chhunzawm zel dawn nia. Engpawh ni se Israel ten Messia pawm duh lova an hnawh avangin ani chuan Pathian Lalram chu in hnen ata laksak a ni ang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang a ti a nih kha. Chu rah chhuah tur hnam chu he Zoram atang hian Pathianin a din thar dawn a ni. Rawngbawl reng chung si leh Kristian inti ve reng chung si a, sual pawisa lo tam tak chenna, Pathian thu kawr a hman pawisa lo, lemchang rual khawsakna Zoram, fel leh tha inti, fel si lo, tha si lo, sual sim tum lo leh sim duh lo ho Zoram hi min thian fai ang a, min ti thianghlim dawn a ni. Chutah chuan mi tam tak an thi ang. Mi tlemte Lalpa thlante chauh an dam chhuak dawn. Chungte chu rah chhuah tur hnamte chu an ni. Nimahsela, an tlem hle ang. Israel-te sualna avangin kan Lalpa Isua sawi ang tho khan Mosia pawhin an hnenah, Chi a sawi tham loh te hmangin ka thik tir ang cheu nga, chi fing lo te hmangin ka ti thin ur ang cheu, a lo ti tawh a nih kha. Kan Lalpan rah chhuah tur hnam a tih te kha Mosian chi a sawi tham loh a tih te kha kan ni. Thlan te erawh chu tlem te kan Lalpan a tih ang khan mi tlem te chi a sawi tham loh te atang chuan Pathianin rah chhuah tur hnam chu a tung ding dawn a ni. Chu rah chhuah tur hnam ngei mai chuan he Lalram chanchin tha hi khawvel pumah a puang dar tawh ang. Chu chu Zoram khawvar kan tih chu a ni. Kan sawi fo va, kan sawi nawn leh ang. Zoram khawvar hun hi Pathianin Mizote min duhsak bik a, malsawmna lo thleng tur a ni lo. Lalram chanchin tha puang darh tura mawhphurna a ni zawk. Ka sawi nawn leh ang. Zoram khawvar hi a chen a chen tum ngawt chi a ni lo, mawhphurna a ni tih kan chian a ngai. Mal erawh min sawm dawn chiang khawp mai. Chatuan tlang tawp ret a malsawmna chu kan tan dahin a awm tawh. Amaherawh chu Pathianin Zoram hi a thian fai dawn a ni. Sual kan pawisak loh dan em em te hi a buru lutuk tawh ringawt. Sual tam tak hi chu sualah pawh kan ngai tawh lo, dan ve reng emaw kan ti zo tawh. Kan inti Kristian em em a, kan inti rawngbâwl em em a, a rukin sual kan pawisa chuang si lo. Ui re te hi engah mah a ngai tawh lo kan tam. Zawl nei Saikhuma zawl thupuan lo thleng dik zat zat te zinga hurna hri lo leng tur a sawi lah chu duhthusamin Zoramah hian tunah hian a thleng dik leh mek tawh a ni. Rapthlak tak hi ni ringawt. Inkhawm hrat ber leh thawhlawm thawh uar ber state ni si, India ram state a HIV leh cancer a champion state kan han ni ringawt te hi zak tlawk tlawk tur kan nih laiin engah mah kan ngai lo. Heng te hi kan lem chan rah leh Pathian thu kawr kan hman rah vek Pathian hremna a nih hi. Ruihhlo lah duhthusam, chutah ruihhlo ai kan chhiatpui zawk corruption lah hi do duh leh do phal hawt si lovin eiruk dai vat nan ruihhlo kan do vel mai mai nih hi. Eiruk lamah lah eiru hnam kan ni ringawt. Mipui pawisa sorkar kawl pawisa faia a ruk a ṭham ringawt hi eiruk a ni lo. Ziah bo te hi eiruk a ni. Tin, ziah bo ai turu zawk Mizorama eiruk nasat berna chu contract hna tender dik lo hmanga sum siam hi a ni. Hei hi Mizorama eirukna lian ber eirukna khawlpui corruption zung a ni. Restricted tender lem phei chu tuna kan sorkar hian blanket approval an pe hial a ni. Open tender lem zawng zawng nen a hmutu tur hresa deuh vekin an chhang tawh. Rapthlak tak a ni. Rapthlak tak. Sodom leh Gomorrah kha chu nep te a ni tawh. Contractor aikal la an tam em em a, contractor hming hawhin party mi contractor ni lo ten contract hna an thawk suau suau tawh a nih hi. Chutiang titute chu Sai Puansin sorkar Kohhran upa kaihhruai ram rorelna Pathian ram tundin tum ang insawi an ni. An thuneihna hmang sualin dan pal zutin tender lem hmangin dik lo takin sum an siam chur chur reng mai nih hi. Hetiang titute hi hrem lovin Pathianin a chhuah dawn lo. He corruption zung hi Pathian hmingin kan do dan a ni. Hetiang corruption tenawm lutuk titute hian Pathian thu kawra hman an pawisa reng reng lo, an rapthlak lutuk. Zoram sualna hian van a tawng tawh. Hetiang khawpa rorel a dik lo leh tenawm, corrupt lutuk, Pathian thu thianghlim leh party politics bawlhhlawh tak chawhpawlh pawisa lo ho avang hian Zoram hian a tuar ngei ngei dawn. Pathian hming thianghlim lam ve reng chung leh sim lova sa i puan sin chunga corrupt lutuk ho hi hrem lovin Pathianin a chhuah dawn lo. A hming thianghlim ti bawrh bangtute ni. Zoram hi thenfaiin a awm dawn. Pathianin heng lem chan nun zozai hi a hne lutuk tawh. Tun hi simna hun a ni. Kohhran bel leh bel loh lam a ni lo, sim leh sim loh lam a ni zawk. Zoram tawrh tur hi a rapthlak dawn. Inchhira, sima, Lalpa lam hawi apiang te leh Lalpa mite chauh an him ang. Sim lo erawh chu an boral vek dawn. Chu chu vawiina Zoram tana Pathian thu a ni. Sual sim duh lo, Zoram hremna hun thim chhah tak, Zoram thenfaina hun paltlang, mi tlemte hmangin Pathianin a ropuina a puang dawn. A thu kawr a hmang ve ngai lo, lem chang ve ngai lo. Sima a lam hawi a, amah ṭih tak tak tu, a hming a tuar tu te, a mi thlan tlem te, rah chhuah tur hnam chuan he Lalram chanchin ṭha hi thil tih theihna nen khawvel pumah an puang darh dawn a ni. Chuti chuan khawvel zawng zawng hi Pathian Lalram a ni tawh ang. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh.